Awle ngaithlatute in zavaiin chibai kan buk leh cheu a. Tun tuma kan story ngaihthlak tur hi ka hahdam na i ni tih a ni dawn a. He story ngaihnawm tak mai ziaktu hi Havali Adam a ni leh dawn a. Ani hian story te ngaihthlak theih turin min rawn sawp chhuah sak thin a. A zarah story tih chhuah tur te kan neih phah thin a. Lawmthu sawi kan ba nasa hle a ni. Tun tuma kan story ngaihthlak tur hi story thui a ni leh dawn lo a. Mizo romantic show story ang kha a ni dawn a, chuvangin ngaithlatute pawh khanin ngaihthlak dan kan lo thiam dawn nia. Ngaithlang ule. Hmanhmawh viau mai la tih ngaihna awm lo. Traffic jam mawlh chu ni ka nin ni. Kan bul lawka two wheeler tling zut zut chu taxi tang chuan ka thlir vawng vawng a. Khalh ngam nila chuan ka lei chiang khawp ang. Mahse scooty emaw Motor reng reng chu hlauhin ka hlau thung a, scooty chauh pawh ni lo, cycle thlengin ka khalh ngam lo a nia, a buaithlak zawk. Chawhnu dar khat leh chan ve ni tawh a, keilah chu dawr atangin school lam panin ka kal mek chu ni si. Tih theih ka van nei tlem em, ka thlen hunah ka fanuin engtin tak min lo ngai ang maw? Min lo nghak vang vang tawh zawk mai thei. A chhan chu dar khat leh chan ve an bang thin tlat a ni. Taxi driver chu kan tur leh deuh a, ani pawh mawng chang hran lo. Kan Mizoram kawng zim lutuk zawk chu ni. Minute nga vel kan din tak reng hnu chuan traffic police in tlan turin mi rawn hui a, kan tlan chhuak nghal vat a. Mahse ka thawl a veng thei chuang lo. Hrilh hai lutukin ka fanu chu lo awm palh ang tih ka hlau ta ber a. Ka ngaihtuah lutuk na lamah keimah leh keimah chu ka indem mawlh mawlh bawk. Dawrah khan lo awm rei lo hret ila, kan customer te kha ka michhawr ten lo be mai se chuan chutiang em em in kan tlai hauh lo vang. Ka ngaihtuah tawi vang vek a ni. School kawt kan thlen rual chuan hmanhmawh takin ka chhuk a, pawisa ka pe te reng reng chu khawmuang lo tak ka ni. School ah ka lut zawm zat a, mahse ka fanu hmel reng reng ka hmu ta hauh lo mai. Ni danga min lo nghahna thinah te chuan ka kal a, ka zawng a. A awm theihna tur awm ang zawng zawng chu ka en chhuak vek a, mahse ka hmu chuang lo. Hlauhthawnna chuan ka khat nghal a, a chhan pawh chutiang teh tawp chuan ni dangah lo awm lo ngai si lo a ni. Zirtirtute office ah chuan lutin ka fanu ka hmuh loh thu ka sawi zung zung a, a awmna ka zawt bawk a. A pain a lo hruai tawh, an ban tirh khan a lo hruai nghal, lo thawng duh suh, tiin min lo chhang a. Chawp leh chilin ka hlauhthawnna zawng zawng a reh nghal duak a, mahse a hnuah mak tihna ka nei zui nghal thung. Ni danga ka fanu school bang ka lo nghah thinna thutthlengah chuan ka thu a, thli chu dawn nuam tawk chiahin a thaw heuh heuh a. Khualum mahse chu chuan a ti zia viau mai. Ka ngaihtuahna erawh ka fanu leh pa chauhin an luah thung a. Engtia lo inhruai daih thei nge ni tih chu ka hrethiam ta lo a ni. Ka bag hawngin ka zen rawk rawk a, ka phone ka hmuh rualin ka la chhuak nghal a. Thla tam tak liam hnuah a vawikhat nan ka pasal lo ni tawh. Inthenna hial ka neihpui tak phone number chu ka hmet chhuak a, ka call zui nghal bawk a. Kan inthen atangin phone in kan inbe leh tawh ngai miah lo a, ka call a hmuh hunah chuan mak a ti ve ngawt ang. Hello. Rei pawh ring hmain phone chu pick up a, a aw chu hman ang bawkin a thum hniam tial ruih a, a tak aiin phone ah hian a thum lo hret a, hmaichhana kan inbiak te hi chuan a thum mah mah thin. Englo sang sang i hruai em? tiin ka zawt nghal a, a hruai tih ka hre vek tawh tho na a kan zawt leh kher chu nia, ka sawi tum pawh ni em em lo. Chutah engtin emaw ni tak hian ka la zam ru deuh zui a. Phone kal tlanga kan vawikhat inbiak leh na nih vang te pawh ni mahna. A hlim khawp mai, a rawn ti deuh hmuk a. A aw tang chuan min dem deuhin ka hria. Mahse dem tur ka niin ka inhre bik hauh lo. Duh vanga tlai pawh ka ni hleinem. Traffic a zam khang lang alawm mawle. I bula awm chuan a that chu. Vawiin lam enga tinge office i kal lo mi? Pangngai tak chuan ka ti tha ve leh mai a. Ka fanu tawngthawm chu ka hre pha reng bawk. Sorkar chawlh a ni tih hre lo aniang maw? A rawn tih chuan ka ngaihtuahna ka seng nghal a. Min biakna ti tawp chuang loin ka phone ah chuan calendar ka en zawm zat a. A lo sen tak tak. Sorkar chawlh a ni tih ka hre hauh lo chu mawl min ti viau ang. Anih hi, tunlai chu dawrah kan lun ve thei lutuk a, ka lo hre lo palh a ni e. Mahni inthiam chawp deuh reuh pha deuh reuh chuan ka ti a, ani erawh ngawi reng a, phone chu off bawk si lo, sawi tur ka van ta viau mai. In ina mi kalpui kan ngawih dun vang vang hnu chuan ka ti leh ta nge nge a, ka rilru lo lang hmasa ber a ni. Kalpui pawh ni se pawi ka ti hran lo, a pi leh puten an ngai ve thin e mai. Aw, tih chiah in min rawn chhang a. Engmah lah chu sawi zawm duh thak lo leh nghal. Sangsangin a lo ko deuh chen tih loh chu thawm dang a awm leh ta lo. Ka dah mai aw, nakinah ka lo lam ang. Tiin kan inbiakna chu ka ti tawp a. Kan inbe zo chiah chu ka thaw chhuak ham ham a. Kan inbiak chhung zawnga ka awm dan mak zia kha keimah leh keimah pawh ka inhrethiam lo lek lek. Dawr lamah chuan ka let leh a. Ka va thlen chuan ka chhuahsan dawn ang chiin an lo la buai hle a. Pathian malsawmna ka dawng ka ti dawn nge? Min dawrtute hin thahnem ve thei khawp mai. Ka pasal nen kan inneih lai khan dawr min siam sak a. Kan inthen hnu thlengin neitu nihna ka la chang chu nia. Mahse a chhungte erawh an lung a ni chiah lovin ka hria. A bikin ka pasal nu, kum ruk chhung ka nu tih a ka koh thin chu lung a awi vak lo a. Ka pasal ni se tih tawh lam chu sut duh ngai der lo a ni bawk si. Amarawh chu ngaihtuah hmasa lawk vek phawt zel a. A tawpa tha ber a ngaihtuah chhuak nge nge thin. Kum ruk leh chanve vel nupa niin kan hlim dun thei hle a. Palai hmel kan hmuh ni te chuan hlim tak ka ni. Ka pasal Remruata nen hian kum khat vel chiah chiah kan inngaizawng a. Inho pawh kan nei ngai lo. Inhmangaih a, innel tawn na nana chu inneih zai kan rel ta kha a ni a. Mahse kan buaina intan dawn chauh tih kan hre lawk bik der si lo. Mo fel tak nih tumin theihtawp ka chhuah a. Mo leh nupui ka nih hnuah phei chuan inthlak danglam nasa tak ka ni. Ka nulat laia ka thil tih thin ti tawh lovin ka zia zawng zawng deuh thaw ka paih a. Mahse ka pasal nu mitah chuan ka tling zo chuang lo a nih hmel. Kan innei atangin thla tam pawh la ral lo ang tihah ka ruak lo nghal a. Ka lawm em em a. Remruata pawh lawm ve tak a ni. Hrisel takin ka rai ang a. Naute duhawm tak ka hring chhuak ang chu tih nak a laiin ka beisei ang chuan ka awm lo nasa hle mai. Ka pasal nu chuan inchhungkhur chetah min awl tir ngai lo a, mak ka van ti thin tak. Remruata nena hlim taka kan nuih dun te, kan titi dun te, kan awm dun hrim hrim te kha a phal lo a ni berin ka hria. Remruata'n dawr min siamsak dawn te khan a phal lo tung a. Khat atang daih tawh khan Mo atan min duh khawp lo tih ka hrethiam der si lo. Vanduai thlak takin nau ka chhiat palh ta hlauh mai. Ka chhiat chhan lah ka hre chiang si. Ka rilru na ve tak zet. Remruata chuan ka thlavang hauh takin a nu chu tawng khum a. An intithiam lo nghe nghe a. Mahse chutiang thil a thlen chu ka duh leh bawk si lo. Remruata chu ka khap dai thei ta hram a. A thin erawh la rim nasa tak a ni. A thinrim chu awm ka ti hliah hliah. A nupui ka ni a, min hmangaih em em a. Naute ka chhiat chhan tak hre ve lo mahse a nu tawngkhum chu pawi ka ti miah lo, a sual ve em a ni. Tlanga hnu velah nau ka keng leh nghal a, ka fimkhur dan chu pui tak a ni. Kei chang ka ni lo. Remruata phei chuan hna ka thaw phal lo nghal bur a, office kal lo a min awmpui chang te kha ngah thin. A awm dan leh min duat dan te chu ka nuin a lo ngai thei lo leh pek a. Office kal turin a ti chen a. Sawi duh ngawt ila chuan ka laka awm dan chu tu tan pawh thinrim thlak tak a ni. Ka nu leh pa te ngei pawh ka hrilh ngai lo a, a chhan chu pasal nei tawh ka ni a. Ka pasal chuan hre hmasa ber se ka ti a. Mahse ani zawng ka hrilh anih chuan inchhungkhur a nawm loh phah leh emaw aniang a, ka hrilh duh ta lo law law. Pathian zarah fanu ka nei ve ta nge nge a, ka rai chhung chuan thil chi hrang hrang ka tawk nasa hle a, a bikin ka pasal nu hnen atangin naute chhiat thei zawnga min chet tir a tum thin a, mahse luhlul ka chhuah ve tlat tawh thung. Min tawngkhum hmarh hmarh te hian ka ngawi reng zel a, naute chu ka chan leh ang tih mawlh ka hlau a ni. Vawikhat erawh ka che sual tep a, chu pawh ka nu vang bawk a ni. Ka kalna tur chhuat chu lo nawt huh vak a, ka vawn turin dawhkan lo awm lo sela chu ka tlung a, naute lam thlengin a pawi thui phah mai thei. Mahse ka tlu lo hlauh thung. Kum hnih chuan ka mo hnu chuan min vo ching chho tan ta. Chu pawh vawi khat chiah ka pasal hnena vui vaina thu ka thlen vangin a ni leh nghal. Remruatan thinrim zet hian a tawng khum leh a. A nu chuan a ben phah hial a, nuam lo ka tih dan chu pui tak a ni. Chumi hnu chuan vawi khat mah ka laka ka nu awm dan avangin vuina thu ka ka atangin a chhuak leh tawh ngai lo va, ka tuar a zawh deuh mah mah ni ten ka inhria a, inchhung khur a buai a, Remruata leh nun inhmuh thiam loh ai chuan ngawih chu finthlak zawkin ka hre ta a ni. Ka nu erawh awm dan a ngai reng a, changkangin hmeltha viau mahse ka hmu tha thei tawh lo. Kum te chu liam ve zel a, ka beisei loh lutukin ka pasal Remruata chuan hmeichhe kawp lai deuh reuh hi nei a, a laka ka thinrim teh reng nen ka chunga thinrim let zawk daih a, a chhan ka hre chiah chu hrilh hai tak ka ni. Ngaihzawng nei ang maiin min lo ngai chu niin engmah ka hrethiam bik lo. Kan fanu pawn kum nga lai a tling ve tawh a, a dawr min siam sakah ka kal thin tih loh chu chhuahna mumal ka nei ngai lo. Inah ka fanu ka awmpui deuh chawt a ni mai. Chuti chung chuan ngaihzawng nei angin min la ngai tlat bawk si. Kan customer pakhat nen kan inbe lai thlalak thlengin min hmuh a, ka ngaihzawng a ni ring nghet bur a. Eng ang pawn sawifiah tum mai la awmzia awm si lo. Ka tan chuan ngawih tawp a ni mai. Chumi ni tang chuan kan nupa inkar a chhe ta em em a, kan fanu Sangsangi hmuah erawh kan inhau ngai lo thung. Engkim chu ruahman lawkna ang ka ti a, rinhlelh deuh pawh ka nei a, mahse ka hre sual ang tih ka hlau bawk si. Ni e zep loah chuan ka pasal nu chu ka ringhlel ber. Ani ni lo, kan nupa inkar ti chhe duh tur ka hre mai lo tlat a ni. Chutah ka pasal Remruata chuan ngaihzawng a nei tak tak zui a. Nei lo tura ka tih lahin min run luih zual zel si. A pawi ber chu ngaihzawng ka nei emaw ti tlat a, chuvanga ngaihzawng nei ve ta chu niin ka hria. Kan tawpna chu inthen a ni ta hial a, ka tuarna khawp mai. Mahse tih lan ka tum lem lo. Kan fanu erawh a nu ka nih angin ka bula awmtir ka tum tlat a. Ka pasal in phal mahse a nu zawk chuan Sangsangi ka awmpui chu phal lo tlat thung a. A thu angin ka awm tawh lo chiang teh e. Inthenin awm hrang tawh mai la ka fanu leh a pa erawh an inhmu ziah thung a. School thlengin an inthlah a, hruai lam hi chu ti ngai lutuk lo thung. Kum khat chuang chu inthen si, kan fanu enkawl dun tho siin kan awm a. Nupa kan ni lai ang khan ngaihzawng a neih ka hre leh tawh miah lo bawk. A changin kan fanu chu pa te in a riak phei a, thla khatah vawi hnih te a riak phei ve thin. Ka tel lo a riah tawh hi chuan muttuia har a ti thei khawp a, a pa ngai viau bawk si. Kan awm dan niai nuai chu felfai ang deuhin lang mahse hnawk ru zekin ka hre thung. Zep loah chuan kan inthen chu nuam ka ti nge ti lo pawh ka hre lo. Ka thawven phah pawn ka hre lo bawk a, ka awm awmin ka awm ve tawp a ni. A chang hi chuan nupa hlim tak kan nih lai te, kan inngaihzawn lai te chenin ka ngaihtuah chhuak thin a. A tak ni loin mitthla leh suang tawhna mai mai vek a ni tih erawh ka hre chiang hle thung. Sunday a ni a, chawhma inkhawmin chawhnu erawh ka inkhawm ta lo a. Naupang chawhnu inkhawm a awm lo ve leh zel bawk nen Sangsangi pawh inkhawm bik lo. Kan nufain room ah kan awm a, thil a ziak mial mial reuh a. Kan awm dun tawh hi chuan number te, ABC te leh eng eng emawni hi kan inzirtir thin a. Tun tum erawh duh duh ziak ve mai mai thung a. Ka thaw chu sat deuh avangin ka inbual a, rei pawh ka inbual lo. Sangsangi chuan khuma ka phone dah chu lo la a, games a khel duh nih ka ring deuh tawp a. Ka thu loin phone hi khawih ngai lo a, a lak dawn pawn min dil thlap zel a, ka lo phal ve mai bawk. A pa, lo leng la, ka ngai che e. Ka fanu tawng dan avang chuan ka inha lai pawh ka tawp chat a, engtin nge pa chu phone thiam ka hre miah lo. Ka puihna tel lo a pa call thiam chu mak ka ti tak zet a ni. Ka fanu chu ka en tlawk tlawk a, hlim zet hian phone chu hmet tawp a. A che vel reng reng chu mak ka ti tling ngawih ngawih. Sangsang Bawihte, engtin ngei pa kha i call thiam a? Ka ti ta nge nge a. A bulah chuan ka thu thla zui nghal bawk. A pan min zirtir vek alawm. Nu a pa lo kal dawn asin. A bulah ka rek phei duh e. Min dil ti tih hian a tawng zet zet reuh a. Ka nuih tawp ringawt. Nang chu riah phei ti reng a, kar hmasa pawn i riah tawh kha. Naktukah school i kal dawn bawk si, kar leh a i riak lo lo zawk dawn nia. Ka tih chuan min dil nawn leh tawh chuang lo a. A lungawi loh phah lovin ka hria. Minute tam a ral hmain Remruata chu a rawn thleng a, kan fanu chu bulah tal leh chawt tawh a. Eng eng amawni hi sawi neuh neuh reuh a, a pa chu lo ngai viau tak tak a nih ka ring. Remruata nen chuan kan inbe lem lo a, ka pa te nen an inbe zawk thin. Thingpui ka siam sak a, inhmu thin mah ila kan inbe khat thei khawp mai. Sawi tur a vang ve thin em bawk a, mi tawng duh zawk zawk a ni lo leh zel a. Nupa kan nih lai nen chuan inthlau tawh tak a ni. Kan fanu chuan kan pathum a len chu a rawt leh ta tlat mai. Remruata nen chuan kan in en nghal a, kan hawisawn leh vat thung a. A tawpah chuan kan fanu duh ang ngei chuan kan leng chhuak ta a. Khawiah nge kan kal dawn pawh ka hre lo. Hlim en lamah kan tlan zel a, Lalsavunga park ah Remruata chuan min hruai a. Midang leng pawn lo tam khawp mai. Inngaizawng te, chhungkua te, thian ho ten ni hlawm a, thlan la mawlh mawlh a, keini pathum erawh thlalak lam a lang lo a. Ka fanu leh pa chuan inbe char char a, keiin an hnungah ka zui ve zel thung a. Ka fanu hlim phawt chuan ka hlim ang ka ti ve tak na a, ka hlim chuang miah lo. Ka awm a nuam lo tulh tulh a, remchang laiah chuan ka thu ta ringawt a. Ka mit ka chhing vang vang a, ka lu chu hai deuh riai riai bawk nen. Chutiang chuan ni dangah ka awm ngai miah lo. Ka lu hai chhan te lah chu ka hre lo nasa si. Inthing harin ka tho a, ka fanu te awmna lamah chuan ka kal a, min rawn ngaihtuah miah lo tih hriat khawp mai. An bulah chuan awmpui satliah ang mai ka ni. Rilru tih nat ka tum loh teh reng nen, ka rilru chu na tlat bawk si. Ka tawt deuh up up a. Ka taksa lam a nuam lo bawk nen, hrilh buai loin motor awmna lamah chuan ka let ta daih a. Motor kawngka hawng mai ka tum chu lo in lock tlat zui. A ngai te bawkin ka lu chu rawn hai leh riai riai a. Motor bula lung chungah chuan ka thu ta tawp a. Motor ka ngheng bawk a, ka nuam lo tak zet a ni. Min sawi dat dat chunga min kotu aw ka hriat rual chuan ka meng thuai a. Thawh nghal phat ka tum chu ka tlu leh tep zui. Ka darah leh ka banah min chelhtu awm lo sela chu ka tluk ngei ka ring. Kan haw tawh mai dawn a mi? Ka mut a chhuak deuh a, tum lo deuhin ka lo muhil palh a nih dawn hi. Tipah chuan a ban chu ka nam sawn a. Min en reng tih ka hria, mahse ka en let duh lo thung. I nuam sam chiah loin ka hria, tipah chuan ka banah bawk a rawn vuan leh a. A bulah chuan kan fanu awm tawh miah lo leh nghal, khawiah tak awm ang maw? Ka tha e, pawi tih loh chuan haw thuai ka duh, khawnge Sangsangi awm reng reng? Tiin zawhna ka zawh zawm nghal zat a. Ka bana vawnna chu la thlah duh chuang lo. Motor chhungah ka mut tawh, engatinge helai daih daih a lo awm? A tih chuan ka hawi kual a. Kan chuanna motor emaw tia ka lo nghen chu midang motor zawk a lo ni a. Hawn ka tum pawh a ka hawng thei miah lo kha mak hran ta lo e. Enteh ka tawng peih vak lo nia, haw ka duh tawh. Ti deuh hmarin a ban bawk chu ka thing thla a. Kal nghal mai tuma ka inher chu ka awn riai riai a. Mahse vawi leh khatah ka kang ta thut mai. I tha tawp lo. I mut chhuah vang pawh ni lo tih ka hria. Min pawm reng chunga tawng thum bul bul chu ka en tha peih tawh lo. A hmel hmu lo mai la remruat a ni tih ka hre chiang a ni. Motor chunga min pawm luh hnu chuan ka meng ve leh ta hram a, ka chau tak zet a ni. Ani pawh khawmuang lo zet hian a tlan chhuak nghal a. Ka mit ka men leh meuh chuan khumah ka lo mu fel diam tawh a. Ka bulah ka fanu muhil bam bawk nen ka awm dan chu mawi lo ka ti hnuhnawh hle mai. Room ah ka nu rawn lut a, muhil ang chiahin ka lo awm a. A chhuah hnu lawkah ka pa rawn lut ve leh a. Chutah pawh chuan a ngai te bawkin ka muhil der leh tho a. Kei leh ka fanu chiah kan awm dun takah chuan ka tho chhuak a, ka lu hai lutuk pawh a zia ta deuh e. Kan len chhuah lai ka kawr hak ang ang kha ka la inbel a, awmhmun kawr mai mai ka hak chak tawh avangin kawr thlak chu ka duh ni. Almera hawngin hak nuam chi chu ka phawrh chhuak a, kan len laia ka awm dan ka ngaihtuah let rauh rauh bawk. Remruata lakah chuan ka inthlahrung thar ngei mai. A hmel ka hmu bawk si lo. A haw daih tawh nih ka ring a. Ka inhak hma chuan ka inphih dai leh te te phawt a, fan erawh ka awn duh ta lo. Ka fanu hri tlan phah ang tih ka hlau a ni. Ka thuamhnaw hak lai chu balbawmah ka vawm lut a. Engmah inbel lo a ka awm lai chuan kawngka lamah thawm a rawn awm ta mai. Chhuak thawi rawh! Ka ti nghal vat a, ka kawr ken lai chuan ka inkhuh a, mahse ka taksa chu khuh kim zo thlawt lo. Kawr ringawtin engtin nge khuh zo reng reng ang ni? A enga chu ngei zah chhan ber? Ti pah chuan rum zet hian min melh hrawk a, a zawhna min zawh chu hun lo lu lai lutuk a ni. Chutah room atanga chhuah hnekin ka lamah la rawn pen phei zui. Khawngaih chhuak rawh Remruat! Ka ti ta thlawt a, tawng rin hlau lo ila chuan tawngkam tha ka chhuah ka ring hauh lo. Ka ang tawn tawn tawh zawk ngei ang. Ka hmu a ka si kual vek tawh hnu ni tih theihnghilh a mi? A rawn ti a, a tawngkam atang chuan min hmuhsit zia leh min ngaihnep zia hai theih rual a ni lo. Rilru na zetin ka en tlawk tlawk ringawt a. I tha tawh em? A rawn tih chuan ka melh chho ralh a. Min biak dan chu hmasa zawk nen inang lo tak a ni. I dam tha lo nih chuan dawrah pawh kal tawh rih lo ang che. Ti lehin ka chal chu a rawn tawk a. Saruak deuh thawiin awm mai la engah teh vak mah ngai lo ni ber hian a lang. Kawr kha duh tawh nia ka tih chuan ka mitah tak a rawn en a. A meng nur nang a. Engvanga chhuah mai tum lo nge nih ka hre lo tak zet. I ha thei reng alawm, a rawn ti bul hmuk a. Nupa kan ni tawh lo tih theihnghilh a nih ka ring, tia ka lo chhan chuan a meng pangngai zui nghal a. Ka hmel ni lo ka taksa en lai te chuan ka lo mur er er thei vel a nih chu, awi awm loh tak a ni. Ka theihnghilh chiang e, ti supin a inher a. Kawngka lama kal phei lai chuan ka en reng a. A chhuah fel hma chuan inthlak ka tum lo bur a ni. Ka pi leh pu ten zanriah ei ve nghal turin min sawm a, ka hnar ta lo mai. Lo hawi let leh hramin kawngka bul atang chuan a rawn ti fiah thum fak a, chhan pawh ka tum lo. Ka nu leh pa te zawkin ka rilrun luah ta daih mai. A thusawi ngaihtuah hnuhnawh rauh rauhin thawmhnaw ka ha sawk sawk a, a lo lut leh thut ang tih hlauhawm a ni. Room kawngka chu hawngin sitting room lam chu ka en a, ka pa chiah lo thu a, ka nu leh Remruata erawh choka lam an awm tih an tawng ri tangin ka hre thei thung. Khumah ka thu leh tawp a, ka fanu en reng chung chuan thil dang ka ngaihtuah a, kan inthen tawh hnu pawha ka chhungte nen an la inpawh em em chu mak tih tham a ni. Kei erawh a nu leh pa te nen kan inhmu tawh ngai mang lo a, a chang zeuh zeuhin Sangsangi ka va hruai thin a. Chu bak chu len luh ka nei ngai lo. A pa zawk hi chuan a mo ang maiin min la en tih ka hria. Ka nu nen erawh inhre ngai lo ang hmak kan ni thung. Chutih rual chuan Sangsangin duat hlum lo chauh thung a. A va riah phei chang te hian eitur leh thil thar a rawn nei haw ziah thin. Keimah tak hi chuan ka phal lutuk hran lo. A chan chu nu ka ni a. Ka fanu chawmna tur leh a mamawh leina tur te chu ka thawk chhuak ve lawm. Ka leisak thei lo ang hrima thil a lo leisak teuh zel chu ka duh lo a ni ber mai. Remruata erawh thil inleisak tih velah hi chuan a mi sa vak lem lo. A fanu bulah a awm tawp a, chu chu Sangsangi pawn a mamawh ber a ni. Kar tawpah inhmu ziah mahse ngai em em zel a, phone te hian ka call sak tawp thin. Keimah nen tak hi chuan kan inbe ngai lo a, phone kal tlanga kan inbiak awm chhun chu Sangsangi a lo hruai avanga ka va call kha ni mai. Ka fanu in min koh chuan a mutna lampang chu ka hawi nghal a, mu tho hlim tih hriat tak hian a mit chu bui deuh a, a harhna la rei lo tih chu hrilh hran pah ka ngai tawh lo. A pa haw tawh em? A rawn ti leh nghal a. Tho ṭaih ṭaih hian ka nghawngah min rawn kuah zawm nghal zat a. Kei pawn lo pawm chatin ka mal chungah ka ṭhut tir ve nghal bawk. A pa chuan chaw lo ei dawn alawm. A pi nen eirawng an bawl mek a. Nui sang chuan ka ti a. A sam phir deuh nuai chu hui mam sakin lukham bula sam ṭawnna chu ka la a. A sam ka ṭawn sak lai te chuan min kuah ran a. A mutel a chhuak a ni mai thei. Room atang hian chhuak daih ang aw, ka tih chuan a lo bu nghauh nghauh a. Dinpuiin room atang chuan ka pawm chhuak a. Room kan chhuahsan hnuah erawh pawm duh tawh loin a tawlh thla a, choka lamah kal zui nghal ta nal nal a. Hetah lo thu teh Zonun, engmaw sawipui duh che ka nei nia. Choka lama kal ka tum laiin ka pa chuan min lo ko a, a thutna bulah chuan ka thu ve nghal mai bawk a, eng tak min sawipui duh ang maw? Nu, apa ka hmu miah lo, apu apa ka khawiah nge? Sangsangi lo tawng avang chuan tawng tuma ang zuau pawh ngawi leh rih a, ka pa chu thutak hmel viauin ka hria, nge ka hmu sual zawk pawh ka hre lo. A lo thang tep tawh ang. An ina mi uisa va la lawk a nih kha. Chaw a lo ei dawn alawm ka tunu. Tiin ka pa chuan a chhang ve leh mai bawk a. Kawngkapui lamah thawm a rawn awm a. Remruata hmel chu ka hmu ta ngei e. A pa chaw i lo ei dawn tak tak tiraw? Tih leh Sangsangi chuan a pa lam pan phei a rual a. A tlanin a tlan phei zawk mawle. Ei dawn e, tui deuhin uisa hi kan siam ang a, chaw i ei teuh dawn ni aw ka duat te. A bianga piai sak zauh pah hian Remruata chuan choka lama kalpui nghal daih a. Sa hi chu siam thiam ve thlawt a. Sa a va lak hnuhnawh danah ka nuin siam turin a ti leh tawh ni ngei ang. Zonun, ka pa lam chu ka hawi a, a hma aia thutak hmel zawk hian min lo en reng a. A rilru awm tur awm ang pakhat mah ka hre lo chiang hle mai. A ngai leh lo, zan rei hunah zawk le, a ti leh ang lawi a. Ka pa awm dan chu mak tawp, tlai dang a ang lo. Engmaw tak hi vei chu nei a ni. Sangsangi leh a pa chu eirawng bawl pahin an inchhaih nui uar uar a. Ka nu pawh tel ve zauh zauh a. Kei erawh an hmuh loh laiin ka lo nui ve var var thung. Ka pa tih loh chu choka ah kan awm vek a, zan inkhawm kan duh dawn bawk si. Chawi hma ngai hrim hrim. Purun var kheh pa ka nuih sen sen lai chuan ka lamah remruat a rawn hawi thut a. Rang lutuk tak mai hian ka nui tawp chat a. Anmahni ka enna atanga ka mit ka la sawn thuai bawk. Purun var leh bahkhawr chu rawt chipin sam tawk leh bawk bawn baiah ka thlak a. Ka zam ruk danah Remruata chuan min la en reng a nih ka ring. Ka purun var khehna chemte lak ka tum lai tak chuan chemte bula puihnam awmna polythene chu rawn la a, ka kut chu ka la let rang ngei mai. Anmahni hnungchhawn zawngin ka awm ta reng a, baichhuan laiah chuan pardi leh hmarcha sen tam vak lo ka thlak leh bawk a. A rim chu tui nghal viau mai. Hmarcha rim chuan ka hnar a rawn ver a, awmsawn vatin ka hahchhiau a, vawikhat mai ni lo ka la hahchhiau zui. Ka bula mite lam chu ka hawi zauh a, kan fanu inbe melh melh mahse Remruata chuan min en reng a, nuam lo ti tak ka ni. Ka hmai kan phih ringawt a, ka nu la awm loh lai tak a ni bawk si nen. Gas bula ka din leh hnu rei vak loah kut lum vung vung hian ka dar a rawn khawih a. Damdawi ei lo mi? Rawn titu chu inher lo mai la remruat ta ngei a ni tih ka hria. Ka chhang lem chuang hlei lo a. A ngaihtuah tur taka ka awm chu nuam ka ti lo ru ngei mai. Zonun, tih leh a lam hawi zawnga min kawih her a rual nghal a. Ka chhoh melh ralh a. Ani pawn min ngaihtuah hmel deuh hian min chhuk melh run bawk. Ka tha e, hmarcha rim khan ka hnar a ti za lo mawle. Ka tih chuan awi loh hmel zet hian min en a. Min en dan atang chuan ka awm dan a chik ngawih ngawih hi ni tawp mai. Ka dawt e, a nu hi hritlang damdawi va laksak rawh le. A awmna i hre lo nih chuan a pi maw, a pu maw kha i zawt mai dawn nia. Tiin a fanu chu tir a. Kei chuan tul ka ti lo khawp mai. Min en teh. Ti pahin ka khabe chu chawi a. Ka mit mai ni lo ka biang leh ka nghawng chin chung lam chu ngun tak hian a en a. Engtin emaw ni hian ka awm ziah zui. Ka tha ka tih kha min ngaihtuah ang deuhin awm suh. Ti pah chuan a kut chu ka phih thla deuh sawk a. Hnungchhawn zawngin ka inher a. Ka baichhuan lai chu ka chawk ta daih bawk. Ka ngaihtuah lo chei tihna mi? A rawn ti a zawhna chu ka chhang buai vel peih lo. Kum khat lai kan inthen tawh a, kar tawpa kan fanu rawn hmu ziah te, chaw hial a rawn ei ngam leh si te chu ka thana deuh tlat a ni. Thla tawpah chauh hian inhmu tawh ula tha ang, kar tawp hi chu zing mah mah a ni, ka lo ti a. Ka aw chu nem hran lo a, a haw duh tan chuan a huat thla la viau zawk mai thei ni. Chu zawng i thu ni lo e, a rawn ti ram ta hmuk reng a. Ka tawng dan chu lawm zawng a ni lo tih ka hria. Sangsangi lo thleng hman lo sela chu thil dang pawh sawi hman hial ang ka ring. Remruata bawk chuan damdawi leh no a thlit chhuah sa tui chu ka bula rawn hung a. Ka nu lo lut ve chiah bawk nen. Nialbawi loin ka ei ve mai a. Remruata chu ka en leh zauh kher a, inchhir tak ka ni. Lungawi loh hmel zet hian min en char char a, ka awm reng a nuam thei ta bik lo. A thu hrima huat tur ka sawi pawh a ni lo. Mahse ka tawng dan kha kei ngei pawn ka huat ka ring thung. Kar tawpa inhmu ziah thin kha thla tawpa inhmu tur angin ka ti deuh tawp kha a ni a. Ka pasal la ni reng anga min ngaihtuah ka hlauh luat a, a huat zawng tak ka sawi chhuak a ni ber mai. Baichhuan chu hmin tawh tho bawk nen. Rei pawh awm ta lovin ka chhuak ta daih a. A mizia ka hre chiang ve thawkhat a, a thinrim hmel hmuh reng ka peih lo a ni. Hetia awm reng hi in ning lo a mi? Zanriah ei laiin ka pa chuan a rawn ti deuh thut a. Ka nu leh Sangsangi a rawn kham daih tawh thung. Remruata nen chuan kan inmelh rang hle a. In inthen tawh tih chu hriat sa nia, in pahnih hnih hian in enfiah rawh u. Remruata pawh i fanuin a ngai em em che a, nang pawn i ngai tho a. Mipa i ni a, hetia awm reng ringawt zawng a dik lo. Ka pa bawk chuan a ti leh charh charh a, ka tawng lo thei ta lo. Ka pa, i ngaihtuahna awm ka hre miah lo. Mahse let leh ka tum tawh lo bur tih erawh hria la ka duh. Kan inthen chhan kha ka la hre reng a, ka theihnghilh mai mai tawp lo ang. Ti salh salhin ka tho a, Remruata erawh ngawi reng thung. Zonun, kal rih lo teh, engtin emaw tal in inkar hi siam tha zawk rawh u. Sangsangi te hi in ngaihtuah ve ngai em? Chu min thawk chhuak a, in fanu erawh a tua mah hian in ngaihsak tak tak lo. Ka paina rawn tih leh chuan ka en kar a, min dem tel tlat a hriatna ka nei. Ka pa, ka theih tawp a thain ka fanu hi ka enkawl ve sin, i hre lo nge i hre lo der zawk? Ka aw chu nem hran lo. Remruata pawh nuam a ti vak lo aniang, chaw ei tawh lo hrim hrim. I enkawl lo ka ti lo, in fanu mamawh hi in pe lo ve ve zawk a ni. Ti ve deuh hmukin a tho a, a kham ta daih a. Remruata nen chuan kan in en ta zawk a, ngawi renga thu ringawt te chu ka thin a ti rim tet tet in ka hria. Chaw kan ei kham fel hnu chuan Sangsangi chuan a pa chu inkhawmpui a sawm leh ta tlat mai, a van buaithlak thin tak. Thil dang sawipui kan tum ve tak na a, a pa ngawr ngawr chu ngaihtuah bawk si. A tawp erawh Remruata chuan kan fanu inkhawmpui chu rem ti ve ta nge nge a. Inah hawiin a thawmhnaw thlak a. Sangsangi chu hauh chi niin ka hre bawk si lo. Insiam tura pa haw dawn te chuan an ngen leh ta zel a. Chu em em erawh ka phal ta lo a ni. Kan inkhawm ho ta ngei a. Inkhawm lai chuan kan fanu chu muhil a. A pa chuan a pawm a. Kei erawh Remruata hlat deuh takin ka thu thung. Inkhawm chu kan bang a, Remruata chu haw nghal mai loin a thu khawmuang ang leh lawi a. Ka nu leh ka pa te nen chuan eng eng a man insawi a, Sangsangi erawh khumah muhil daih tawh thung. An pathuma intur thingpui ka siam sak a, ka pa awm dan ber chu mak ka ti ni. Chawi lai te kha chuan kan pahnih hnih khan min zilh kha a ni a, tunah lem Remruata chu a ngei hmel vak leh ta lo. Thingpui ka pek hnu chuan room ah ka lut daih a, an bulah thu ve pawh nila sawi tur ka hre ve tak tak chuang lo ang. Ka fanu muhil bam chu ka en reng a, chawi laia ka pa thusawi te chu ka hre chhuak bawk a, ngaihtuahna a kal thui leh khawp mai. Naupang tap thawmah chuan ka harh vat a, Sangsangi chu uar zet hian a tap hliam hliam a, dar zat ka en chuan dar khat a lo pel daih tawh. Mumang tha lo a neih leh nei loh ka zawt a, min chhang lo a. Mang tha lo a neih ka ring ve tawp a. Ka awmah chuan kuah betin ka awi hliau hliau a. Tap chunga thumal rawn sawi chhuah hmasak ber chu a pa bawk a ni leh ta. A mumang ka zawh chuan a thiam ang tawk hian a pa hmuh thu te, a pa in a kal bosan daih thu te sawi zuah zuah a. A la tap pah reng bawk. A tap bang hlei thei lo chu kan buaina a ni leh ta. Ka nu leh pa pawn rawn lut nghe nghe a. Mahse ni pawn an thlem bang thei mai bik lo. Hello, a rawn ti a. A aw tang chuan a mu tawh tih hriat hle a. Chutiang huna kaihthawh ngai chu a nuam lo ka ti tak zet. Sangsangi lain a hmu duh tlat bawk si ni. Englo nia, a ngai leh lo mai. Ti bah deuh nawk nawk in phone chu ka hmet tawp daih a. Ka nu leh pa chuan ka chet dan vel chu min lo en reng a. Remruata chu tih buai loh law law ka duh zawk. Mahse phone call ka dawng leh rang ngei mai. Min lo biak chhan kha tha taka awm ka ring. Phone ka lak rual chuan chu thu chu rawn sawi hmasa ber a. A aw chu tho phang aw pawh a ni tawh lo, a pangngai vek tawhin ka hria. I peih chuan lo phei lawk mai teh, mahse peih loh chuan a ngai chuang lo. Ka tih chuan ka sawi zo hman tawk tih amah zawk chuan phone chu hmet tawp a. Sangsangi la tap uar phian bawk si. Ka rilru chu hah ru tak zet. A lo kal dawn em? Ka nu chuan a lo ti a. Ka hriat loh thuin ka chhang nghal a. Ka hre lo miau alawm. Phone min off khum hmak a nih kha. Kan inbiak atanga minute sawm pawh ral lo ang tih ah Remruata hmel chu kan hmu ta ngei a. Zep lo ah chuan a lo phei ring deuh si, ring chiah si lo in ka awm a. A pa hmel a hmuh rual in Sangsangi lah chu tap uar sauh zui a. Remruata chuan pawm vat in tap tawh lo tur chuan a thlem mawlh mawlh a. Kan fanu pawh zawi zawiin a tap bang ve leh mai bawk. Rei lo ah a pa dar bel in a muhil zui nghal a. A tap muhil a ni ber mai. Khum a mut ta mai lo chuan a awi leh deuh a. Tih ve tur reng ka hre lo. Ka kut ka sik neuh neuh a. An pa fa inpawm muhil chu ka thlir deuh tawp a. Chu chu ka tih theih awm chhun a ni rih. Engatinge ka fanu hi ṭa? Khuma mut fel hnu chuan a rawn ti thum hniam ruih a. Ka nu leh pa chu room an phei tawh a. A aw chu hniam viau mahse fiah tha khawp mai. A mumanga hmu che a, i lo kal bo san daih a ni awm e. A tap nghal vak vak a, mangchhe taka mang a ni ngei ang. A zia lo ngawt mai, i mutui lai kan rawn kai tho ringawt che a, min hrethiam dawn nia, ka lo ti nghal a. Ka fanu lawm a ni, engvangin nge min mamawh nih chuan ka lo kal loh ngawt ang? A rawn ti nghal a. A lam chu ka hawi thuai a, kan in en chiang ang reng hle bawk. Nia, i fanu lawm a ni, ti sepin ka hawi sawn a. Kan ngawih vang vang hnu chuan ka mal chunga ka kut ka chet sek chu rawn hum a, ka van phu nasa teh reng em. Enteh Zonun, i pa thusawi kha ka lo ngaihtuah. A tih laklawh lai chuan ka thutna atangin ka tho vat a, ka kut chu la sawnin ka ding hlat nghal thuai a. A sawi tum chu ka hre chiang lutuk tlat. Haw tawh lai thain ka hria, Sangsangi pawh mut leh tawh hi en miah lo chuan ka ti a. Ka aw chu thunun ka tum nen a khur ta deuh tho a, ka awm dan chu hrethiam ang tih ka hlau ru hle bawk. Khawngaih in haw tawh rawh, chaw ei laia ka pa thusawi kha chu engah mah ngai suh. Kan inthen chhan te kha ngaihtuah la, engvai inthen nge kan nih te kha i rilru a awm reng rawh se. Ka ti leh mawlh mawlh a, che thutin ka hnung lam atang chuan mi rawn kuah nih chu. Ka ngai thin che Zonun, ka ngai em em che. A rawn tih chuan tal chhuah tumin ka che nghal phat a, mahse ka tal chhuak thei lo nasa mai. Min kuah ngheh dan chu pui tak a ni. Nang pawh hi i la danglam miah lo. Ka la kai rilru put hmang hi la danglam lo hrim hrim. Ti hniam leh ruiin min kuai her a. Ka mittui te lah chu awlsam takin an lo hnam ṭiam ṭiam zui. Kan inthen chhan kha i hre tawh lo mi? Mittui tling pam chuan ka ti thawp raih a. Min khawngaih hmel zet hian min en ngawt ngawt a. Ka tawlhsawn lo anih chuan ka mittui a tla thei tak ngial dawnin ka hria. Awmsawn tum rih lo teh, ka hria lawm, ka hre chiang lutuk. Ti supin ka tawlhna tur chu awmah min kuah bet a. Hun kal tawh ngaihtuahin ka mittui chu dir zawih zawih a. Mahse thawm pakhat mah ka chhuah lo thung. Va haw tawh rawh le, ka ti a ka aw chhuak reng reng chu dik hlei thei tawh lo. Haw turin ka ti ve tak na a, a tu amah kan che sawn lo hrim hrim. Engvanga awmsawn tum miah lo chu nge nih ka hre tawh bik lo. Ka riah vei duh nge ka haw zawk dawn? A rawn ti a, zawhna chu ka chhang thei ta hauh lo mai. Zep loah chuan a taksa nghenga ka awm chu hahdam thlak tak zet. Ka awm dan chu hriatthiam vek tawh ka ring. Ka riak ve mai dawn asin. Ka khabe chawi a rawn ti leh chiah chu ka harh chhuak chiang khawp mai. A taksa atangin ka awm sawn vat a, ka chet dan teh thut chuan a thawn hmel hle bawk. Haw tawh rawh. I zuam theih tura ka awm avangin min hrethiam dawn nia, a thlen nawn tawh loh ka beisei. Ti deuh hmarh hmarhin room atang chuan ka chhuak a, ani pawn min lo zui tih ka hre thei. In enkawl tha la, i hriselna ngai pawimawh ang che, damdawi ei theihnghilh tawh bawk suh. Tunlai chu i hmel a dang riau a nia. Kan in a chhuahsan hma chuan a rawn ti hniam leh ruih a, chu thu a sawi zawh chuan a chhuak ta vang vang a. Chumi zan atang chuan kan inbe leh ta lo char char a. Sangsangi nen hi chuan an inbe ziah a, an inchhaih hlim a. Kar tawpah pawh ka tel loin an leng chhuak ta ziah bawk. An bula leng ve turin min sawm ve ziah tho na a, chhuan lam eng emaw siamin ka peh hel zel thung a. Dawr lamah ka buai em em pawh ni chuang lo. Amah hnaih zawnga awm chu ka duh loh vang zawk a ni. Dik taka sawi chuan ka thinlung leh tih tak zetin ka hmangaih reng alawm. Ka fanu pa a ni bawk a. Awlsam takin ka theihnghilh thei lo a ni. Amarawh chu a bula let leh duhna rilru ka pu tawh lo hrim hrim a. Amah pawn ka let leh duh tawh lo nasa ang. Ngaihzawng a nei kha a ni a, mahse kum khat chuang chu kan inthen tawh. Chuti chung chuan kha nu a ngaihzawng nu hmel kha ka la hmu leh tawh lo reng reng. Ngaihzawng nei ang pawn a awm tawh ngai lo leh zel a, kan inthen hnua awm dan chu mak ka ti ru thin. Mahse ka sawi chhuak ngai lo thung. A awm awmin awm rawh se. A pawimawh ber chu kan fanu lawm a nih. Kan fanu hlim phawt chuan keini pahnih chu kan hlim chawp ve thei mai ang. Mahse a len hun erawh a huphurh awm ve reng. A zawhna min zawh tur thlengin ka hre lawk vek a. Chu chu ka huphurh lawk a ni ber mai. Eng pawh nise kan hun tawn mek chu hmang tha em em phawt ila. Hun lo la awm tur te chu nakin a lo thleng tur tho alawm a nih le. Zan khat erawh ka muhil thei lo a. Remruata nen nupa kan nih ve lai te. Ka laka ka nu chet dan zawng zawng te. Ka hun kal tawh engkim chu ka ngaihtuah chhuak a. A chang leh ka lung a leng a, a chang leh ka hlim thin bawk a. Ka men rei phah khawp mai. A tuka ka awm dan thlengin a dik lo vek a. Ka taksa chak loh lai a ni bawk nen damdawi ka ei deuh reng mai. Ka taksa awm dan a dik loh phut phut thin avangin doctor hnenah ka inentir ta tawp kha a ni a. Doctor sawi dan chuan zan ka meng rei a, hna ka thawk rim leh bawk si nen chuvanga taksa chak lo chu ka lo ni ngei e. Thaw leh ni a ni a, ka fanu hruai turin an sikul ah ka kal a, an ban hnu chuan inah haw pui loin dawr lamah ka let pui ta zawk a, thil tih laklawh lai ka neih vang a ni pakhat. Dawrah chuan ka fanu chu ka bulah a awm ve zel a, mi lawm pawh hlawh khawp mai. A biang a tai tek reuh a. A ngo reuh bawk si nen ka fanu ni lo ta pawh ni se duhawm thlawt a ni. Ka haw tur dawr atanga ka chhuak chu dawr kawta motor lo ding chhunga chuangte pahnih chuan ka mit an van la chiang em. Tu dang ni loin Remruata leh hmeichhe pakhat an ni a, traffic jam avanga ding an ni bawk. A hmeichhia zawk chuan a be siam siam a. Ka thinlung chhung an a vawng vawng thei. Ka fanu chuan a hmuh palh ka hlo avangin ka din hliah thuai a. Muangchang lo fe hian taxi stand lamah ka phei a. Mahse traffic chu jam nasa ang reng phian a. In kan thlen hma vak ka ring lo. Chutah motor an la insu zui a. Chu chuan a ti zam rei khawp mai. Ka mitthla Remruata leh hmeichhe pakhat hmel chu cham reng a. Paihchhuah ka tum pawn ka thei der lo leh nghal. Haw kawng tluanin ka ngaihtuahna a luah char char a. Ka fanu erawh muhil daih thung. Tlai school banah hian mut a ching a. Zanriah ei hmain a tho ve leh mai zel a. Naupang a ni bawk nen a mu tha khawp mai. In chu kan thleng a. Khuma ka fanu ka mut hnu chuan ka nu eirawng bawl ka pui a, thil kan sawi melh melh a, chaw pawh kan ei har lo. Chaw ei khamah Sangsangi chu tui lumin ka tleuh thuak thuak a, zan a nih tawh avangin bawl pangngai ang em chuan ka bawl duh ta lo. Zan dar sarih velah Remruata hnen atangin phone call ka dawng a, Sangsangi bak a biak duh ka ring chuang lo a, ka fanu chu ka ko vat a. A paina biak duh thu ka sawi te chuan a phur nghal khawp mai. Ka fanu leh pan inbiak chhung chuan ka inbual a, bathroom atangin an tawng ka hre pha vek tho. Remruata zawk chu mak ka ti leh thut thin. Naupang biak vel thiam lo deuh turah ka ngai a, mahse ni lo. Kan fanu lawm zawng leh ngaihthlak duh zawng chu sawi thiam tak a ni. Ka fanu chu nui leh hek hek reuh thin a. Ka inbual zawh thlengin an la inbia a, an pafa chuan hlim dun tak an ni. Ka dawt te, a nu kha ka lo be lawk ang chu. A ti ri ka hriat chuan ka thil tih lai ka tawp chat a. Remruata chuan engvanga min be duh nge nih ka hre miah lo. Sangsangi ni se phone mi rawn pe rang em em zui. Hello. Ka tih chuan thupe aw deuh hian kan fanu kha timut hma dan ngaihtuah la. Zanin chu khawi emai kal lawk teh ang? A rawn ti thum chhal a. Kan nufa lakah chuan a ngam pasawt viau in ka hria. Kal dun chhan tur kan neih awm ka hre lo. Tiin ka lo chhang a. Ka aw chu nem hran lo. A huat tawk a tling leh mai thei ni. Kan nei alawm, ka lo kal dawn. Kan fanu kha chu keiman ka ti mu leh si mai ang. Tiin phone a off nghal daih a. Kan inthen tawh hnu pawha duh duh a min tih kual a tum chu ka than a ve thlawt a ni. Kan in a rawn thlen nan hun a hmang rei lo hle a. A sawi lawk ang ngeiin Sangsangi chu khuma mutpui a. Thawnthu te hrilhin a ti muhil rang khawp mai. Kan fanu muhil fel ta maw tia ka kut chu rawn vuan chat a. Ka rilru tur dawn miah lovin min kai dawr dawr a nih chu. Tal chhuah ka tum ve tak na a, awmzia awm lo tluk a ni. Ka nu leh ka pa chu min chhuahpui lawk tur thu hrilh a. Anni pahnih lah chuan hnialna emaw, phal lohna engmah an lo sawi lo zui. Motor ah min thut luh tir a, a tlan chhuak nghal a. A che reng reng chu hmanhmawh phian bawk si nen ka en deuh haw ringawt mai. Ka bulah lo let tawh rawh u, ka fanu nen hian lo let tawh rawh u. Kan din hnu chuan a rawn ti ta. Na zetin ka kut a hum a, na zetin ka kut ka hum a, thinrim takin a hmel chu ka en ran bawk. Ka ngai cheu, ka ngai tak zet cheu, a rawn ti leh a. Chu thu chu engtin nge sawi ngam zawk? Tlaiah hmeichhe pakhat nen an inphur haw vel kha a ni a. Kha nu kha ngaihzawng a ni dawn tih ka chiang. Kan thei tawh lo tih hriat chian viau ka ring. Kan inthen chhan bawk hei rilru a awm reng che chu hetiang thu hi sawi tawp lo ang. Thinrim ru tunin ka ti khauh ve fak a. Ani lah chu lung ngaih hmel em em zui. Ka hre reng alawm. Chuvanga inchhir chu ka ni. Thuk raih chuan a rawn ti a. I inchhir ve ta maw? Ni e inchhir tur reng pawh i ni. A hun lai khan i chapo em em a, ka thusawi pakhat mai ring lo a, ngaihzawng te min neihsan vel bawk a, engkim hi thiam loh vek a ni. Ka lo ti tawn tawn a, ka mittui bawk chu hnam leh ta ṭiam ṭiam mai. Engtia rei nge ka nghah ngai ang? Ka bula in lo leh leh theih nan engtia rei nge ka nghah ngai ang cheu? Ka la kai lungawi lohna hi engtikah nge reh ang? Zawhna hlir a chhak chhuak a, ka melhna hle thung. Lo let kan tum tawh lo. I ngaihzawng nu nen khan hlim takin awm zawk rawh u. Keini chu mi rawn ngaihtuah vak duh suh nupui nei leh la, i hlim zawk bawk ang. Ka ti hmawk hmawk a. Ka tawng zawi lem lo khawp mai. Zanin hi chu inbiak a fuh loin ka hria. Zan dangah emaw ni dangah pangngai takin kan sawi dun zawk dawn nia. Ti supin motor chu ti nung a. Inher riai riaiin kan tlan zui nghal a. Eng ang pawhin a bulah let turin min sawm mahse let ka tum tawh lo hrim hrim. Kan in chu kan thleng a, haw tlang nghal loin kan room ah lo lut ve zel a. Biak erawh kan inbe leh tawh lo hrim hrim. Sangsangi mutna bul chetah bawk muin phone a khawih mual mual a. Kei chuan thil dang ka ti ta daih a. Zan zanah ka insu ta vel ringawt a, tih tur ka hre vak lo a ni ber mai. Machine erawh ka hmang lo a. Kutin ka insu mai a, Sangsangi mutui tawh bawk si nen tih harh ka hlau ve tho a ni. Remruata ber chuan ka rilru ti buai. Haw turin vawikhat chu ka hrilh tawh ngei a, mahse hrilh loh ang vel a ni. A awm ngaiin a awm reng a, ka insuk zawh phei chuan phone pawh a khawih tawh lo. A bawk mu run a, zan la tlai tulh tulh mai bawk si. Remruat. Tiin a danah ka sawi det det a, kan khuma muhil ringawt chu dik lo. A mawi loh mai bakah a chhungten hre phei se chu engtin ngen ngai ang. Remruat a tlai tawh nia tho teh ka tih leh chuan a zimar ṭuah ṭuah a, tho lo chuan min en reng a, kei pawn ka en chiang khawp mai. Khi dar khat a ri dawn, haw tawh rawh, ka pa te pawn mu vek tawh nia. Ka ti leh a sawi tur dang ka hre tawh lo. Haw thawi se ka duh a, ani lah chu haw tum loh hmel nasa si. Remruat ka ka tih lai mek chuan ka tawng zawh hma hmain ka banah chuan a rawn pawt a, ka bawh deuh rawk a, ka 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 an rualin ka hmui a rawn fawp nghal buan buan a, min la kuah nghet em em zui. Ka kut chuan a samah ka kek bawrh bawrh a, engah mah ngai lo tih hriat zet hian a chet ngai nat che reng a. Che leh thutin a chung lamah tang zawm nghal a, min fawh zel dan erawh danglam sawt ta khawp mai. Min fawh dan atang chuan min la hmangaih ve reng emaw ka ti hman hial a, hnar ka tum nasat teh reng nen ka thei ta ngang lo. Ka kut te chu mumal lo zet hian a che a, rei lo te hnuah phei chuan ka kek tawh lo hrim hrim bawk. Ani la chet zawm zel mai si. Ka mamawh dan chu nasa tawh tak a ni. Ka thuamhnaw phelh lai te chu ka hre vek alawm, mahse hnar tumna reng ka nei lo. Kan tawpna chuan ka rilru tina hnuhnawh leh lawi a, mahse hun lai khan ka dang thei bik der si lo chu nih kha. A haw dawn pawh chuan ka be lo a, thlah pawh ka thlah lo. Tawng chakna reng ka nei lo a ni ber mai. A tuk thleng chuan inchhirna hlirin ka khat a. Beisei loh deuhin a ni pawh reh sawtin ka hria. Zan lamah erawh Sangsangi nen an inbe ziah tho a. Mahse kar tawpah pawh kan ina rawn chuang kai vak ta lo. An in lamah kan fanu hruai phei mai zel a, a lo thlah leh thlap zel bawk. Kan inthen hnua nupa nun kan hmang dun leh kher chu engah mah ngaih loh ka tum nasat poh leh ka thei lo tulh tulh zawk a. Ka pa pawn Remruata nen kan inkar chu sawi leh tawh chuang lo a, a sawi leh sawi lo a inang rengin ka hria. Ni ten ral zel a, zep lo ah chuan ka pasal hlui ni ta Remruata chu ka ngai ngawih ngawih, ngai tak ka ni. A chhan ka hre bik lo. Nupa nun kan lo hmang leh kher kher bawk nen. Ngai viau mah ila min zuam sawt ang tih ka hlau leh ang lawi a. Ka rilru chu inkawkalh nuai mai. Ka la hmangaih reng tih chu ka pha lo. Mahse ka hmangaih avangin a bulah ka let leh dawn tihna a ni lo a. Kan fanu chu enkawl dun char char ila ka duh ber ta zawk. Ani te chuan kei ni loin kan fanu pa ka ngaihtuah tawp lo vang. Kei ve zawng ngaihzawng te min neihsan mai mai kha a ni a. Min lo hmangaih ve tak tak miah lo tih ka hriat chhuah te hian ka na thar leh thin. Chawlhni tlai a ni a, Remruata chu kan ina rawn leng a, ka nu leh pa pawn an lo be tha leh khawp mai. Kan fanu lah a pa bulah chuan a tal leh chawt a, kei chuan eirawng ka bawl daih thung. Ka nu chuan chaw ei a sawm a, Remruata erawh chuan chhang nghal mai loin min lo en daih thung a, ka hawisawn rang khawp mai. Chaw a ei tur thu sawi ri te chu ka hre pha vek a, tul lo ka van ti tak em. Kan ina chaw rawn ei ni tang khan kar tam chu liam tawh ngei e. Mahse engati nge chaw ian sawm hian a hnial ngai miah lo. Ka nu leh pa reng reng pawh hi sawm miah lo tur a ni sin le. A chhan chu Sangsangi pa ni mahse kan inthen tawh tlat a ni. Pui ngai em? Min rawn pe tu chu tunge nih hrilh hran pa ka ngai lo. Ka chhang lo hrim hrim a. Ka chet chet in ka chet tawp a. Choka ah chuan lo lut miah lo mahse pawi tihna ka nei miah lo. Duattei chu a pin a hruai chhuak ta nih kha. Kan ngawih dun vang vang hnu chuan a rawn ti leh a. Chhang chuang lo in ka che mial mial a. Ka nu kha kohhran hmeichhe thil ah chhuah ngaiin ka hre deuh reng a ni. Khawi, ka lo puing che. Tih leh ka thil khawih lai lak chu rual nghal a. Lak let ka tum viau nain ka insum leh ta zawk a. Chawhmeh dang ka siam san daih bawk. Choka ah chuan kan pahnih tlawngin kan awm a. Ka pa ni se thawm pakhat mah ka hre si lo. Thenawmah leng a ni mai thei. Tlai dang ang lo takin ka awm dan a dik lo va. Ka pum a na ti dawn ila a na chiah bawk si lo. Ka taksa awm dan chu ka hrethiam lo tak zet. Ka lu chu hai deuh a, ka taksa chak loh vangah ka puh leh tawp a. Chet pawh che zawm peih loin ka ding ngawi reng a, ka zawi ngawih ngawih ni berin ka hria. Arsa kana thlak tur remruatan purun var leh sawhthing a rawt pawlh a, a kanna tur thir bel te chu chhuang ve teh mai la ka che chang peih tawh lo. Ka awm dan teh thut chu mak tak a ni. Vawi leh khatah ka pum chu inlum let thut a, ka hmui chu ka hup vat a, bathroom ka pan nghal thuai bawk. I tha em? Min lo zui ka ring kha a nia, min lo zui ta ngei e. I tha miah lo Zonun, damdawi ei tha lo leh tawh mi? A rawn ti a, a aw ah chuan a hlauthawng ve ni mai hian ka hria, mahse hlauhthawn chhan tur a nei reng reng lo. Ka tha e. Ti sapin ka hmai chu ka phih a. Ka luak chhuak thut pawh reh leh ta deuh a. Ka taksa chak loh vang a nih pawn ka hre lo. Ka awm nghulh bawk si. Ei rawngbawlhi chu ka pi kutah dah tawh mai ang. Tiin min pawm kang a. Tal tur tak ngial pawhin tha ka nei tawh lo a nih chu. Khumah chuan min mut a. Ka pang leh ka chal vel chu tawk den den a. Ka mut a chhuah awm pawh ka hre lo. Chhuak ta mai lo chuan min awmpui reng a, chutah ka bulah lo la mu zui. Ka tawng lo a, dan pawh ka tum lo. Ka awm mawl tawp a ni mai. Sitting room lamah thawm a rawn awm a, Remruata chu tho in room atang chuan a chhuak a, thawm atang chuan ka nu leh sang sangin niin ka hria. Kei pawh mu reng lovin ka tho chhuak ve leh a, mut ringawt zawng a dik lo a ni. Rei lo te ka mut hahdam erawh chuan min pui viau thung a, ka taksa zawi lutuk pawh reh tanin ka hria. Choka ka lut chiah chu ka inrin hma hauhin ka pum a dik lo leh nghal a, chutiang awm chu ka tum bik miah lo asin mawle. Zonun, nang hi van dik loh hmel ve? Tipah chuan ka nu chuan chiang takin min en a. Awlsam taka ka luak a chhuah chhan chu ka hre lo tak zet a ni. I ruak lo a ni maw? Ngaihzawng i nei em? I awm dan hi rai ang tlat. Ngaihzawng i nei leh nei lo chu sawi teh. Ka nuina rawn tih chuan phawk zet hian ka en nghal thuai a. Ka ngaihtuah chiang a ka ruak lo thei tlat mai. Ka rai thei lo, ti sapin ka che vut a. Kan room ah chuan ka lut a. Remruata nen khan nupa nun chu kan hmang ngei a, mahse ka rai chu ka la ring thei chuang lo. Ka hminga min ko ri ka hriat chuan ka lehhawi a. Remruata chu ka lam panin a lo pen phei pawk pawk a. Mahni pawh buai ruk teh reng nen a thinrim hmel em em zui. Ngaihzawng i lo nei reng a mi? A rawn ti hrawk a. Chu zawhna bawk chu maw? Chhan pawh ka chhang peih lo, ka ngawi reng ringawt. Ka pi khan i ruak lo a ni ring a. Rai ta la, i ngaihzawng pa fa chu i pai nge? Ka fai pai zawk. Aw nem lo fe a tih leh chuan a hmaiah ka beng ri sawk a. Rilru leh taksa nawm loh nen ngaihzawng neih anga min puh chu ka hne hluah hluah. Haw rawh, vawikhat mah lo kal tawh suh. Ka lo ti nghal tawn tawn a. Ka thusawi chu eng nge nih pawh ka hre lo. Tunah tak chuan hahdam taka awm ka chak ngawih ngawih. A teuh lo, lo kal rawh. Tih leh ka bana kai a rual nghal a. Ka tlu tur chu min dawm thuai a, min pawm kang zawm zat bawk. In atanga min pawm chhuah a tum lai chuan Sangsangin kan bula lo kal ve tum a, mahse ka nu chuan a lo dang thung. Motor ah min thut luh tir a, kan tlan chhuah te chuan muangchang lo tak kan ni. Hospital hnai berah min kalpui a. Chawlhni ni mahse hospital ah hi chuan hnathawk an awm reng a, kan kalna hmunah pawh chuan hnathawk an tam khawp mai. Nurse pakhat chu biain min pawm kual zel a, mi pawn min en duh phah viau mai. Doctor pakhat room ah kan lut a, ka awm dan vel chu sawi zung zung a, doctor chuan pregnancy test kit min pe a, ka rilru la buai em em tho. Minute nga chhung bathroom a ka awm hnu chuan Sangsangi ka pai lai a, test kit ang chiah chu ka hmu ta. Ka hlim nge ka lungngai pawh ka hre rih lo. A rai ngei e, test kit ka hmuh rualin doctor chuan a ti a. Remruata chuan lawmthu sawiin min pawm chhuak leh a. Motor chhunga kan luh hnu chuan ka tap tawp ringawt mai. Sawi teh leh Zonun, i pum chhunga mi hi i ngaihzawng pa fa nge ka fa? Kha zana thil thleng avang khan ka fa nih theihna chance pawh awm ngei a, mahse kei pawh hian ka awih ngam rih bawk si lo. A rawn ti a, a aw chu dam dap a. Ngaihzawng ka nei anga ngai tlat chu ka thin khei ber tu ni. Ngaihzawng hi pakhat chauh ka la nei sin, ka ti thawp raih a. Mittui tling pamin ka hmui ka pet fan fan a, ka pum chhunga mi chu fa nih zia hre tawh ngei ang. I sawi awmzia chu tiin a ngawi vung vung a, thu dang sawi tawh loin chak zet hian a tlan chhuak zui nghal a, kan inkawt pawh kan thleng har lo teh e. Ka pi, ka pu, thil sawi ho ngei kan ngai, khawngaihin inbe lawk teng u, inchhung kan luh rualin Remruata bawk chuan a ti a. Kan fanu erawh ka hmu miah lo va, a muhil a nih ka ring. Englam nge ni? Ka pa chuan a lo ti ve mai a. Sitting room ah chuan kan thu thap a, ka kut ka hum ruh hle bawk. Zonuni hian ka fa pai mek a ni, pehhel miah loin a ti nghal tlawng a. Ka nu leh pa chuan min rawn en vat a, kei erawh ka hawisawn daih thung. Ka bulah lo let tawh se ka ti bawk, ka fa pai avang ni loin an pahnih hian ka ngai tawh zawk a ni. Amah bawk chuan a ti nghet leh charh charh a, chutah zet zawng ka insum thei ta bik lo. I bulah ka rawn let mai mai tawh dawn lo, nangmah ni lawm ni inthen rawt kha. Ka thusawi awi turin ka ti che a, i awi duh lo va, ngaihzawng te min neihsan bawk a. Tihpalh thil thu tak meuh a, i fa ka pai leh vang hian lo let ka tum teuh lo. Ka ti hmawk hmawk a. An pathum chuan min en thap ringawt. Nakinah in pahnihin sawi rawh u. Keini hi chuan in fanu tan tal pawh ngaihtuahna seng ula kan duh a. Nu pahnih lehlam chu in thu thu ni e. Thawm a reh thiap hnu chuan ka pa chuan a rawn ti a. Ka tawng chak leh zek zek tawh. Engatinge ka nu ka pa? Lalremruata bula let tur hian min duh em em a, ka rilru tur in ngaihtuah ve miah lo mi? Tah chhuak ru zet chuan ka ti ta thlawt a, ka mittui a tling pam bawk. Zonun, ka nu lam chu ka hawi a, insum turin min mit mai tih ka hria. Mahse insum pawh nila enge awmzia awm chuang ang ni? Kan fa hmasa zawk ka chhiat chhan dik tak te kha in hria em? In hre lo chiang khawp ang. Khang hun lai atang daih tawh khan hrehawm ka tuar tawh asin. Engatinge ka rilru tur hi in hriat thiam miah lo? Ka tih leh chuan ka pa zawk chuan, Heti i awm hi i hlim phah chuang em ni? A rawn ti ram deuh hmuk a. Thinrim ang taka min tawngkhum chu la na tak ka ni. Hlim phah chuang teuh lo. Mahse ka hlimna aiin ka fanu hlimna ka ngai pawimawh tawh zawk. Ka hlimna tih vel chu engah mah ka ngai lo. Ka ti let leh hmarh hmarh a. Chutah Remruata chu rawn tawng chhuak ve ta. Engvangin maw kan fa hmasa kha i chhiat? Min en ran chung hian a ti a. Kan inmelh no lo dun chiang hle bawk. I nu duh tak vangin mawle. Amah vang bawkin Sangsang hi ka chhiat leh tep asin. Nang chang a ni lo. Ka tluk theih nana chhuat nawt huh vek duhtu awmna lama let leh ka tum tawh lo hrim hrim. Ka ti leh hmawrh hmawrh a. Ka aw chu zawi lo ngei mai. I laka ka nu chet dan zawng zawng chu engvanga min hrilh mai lo ngei ni? Min hrilh mai ta che. I pasal ah min ngai lo ami? A rawn ti ve leh a. A aw pawh chu chang ve ta fak mai. Hrilh che leh enge sawt chuang ang. I nu kha ka lakah tuan leh zel dawn asin. Phone a hmeichhe pakhat nena inthlalak ka dawn thin zawng zawng te kha i nu thil tih vek a nih ka ring a. Nuam lo ti deuhin sawipui che pawh ka tum. Mahse nang chuan ka thusawi awih lo va, ngaihzawng neih angah min ngai tlat thung a nih kha. Kei ni loin nangmah zawkin ngaihzawng i nei leh ta zel a. Sangsangi pawh hi ngaihtuah tak tak lo. Ka ti ta teuh mai. Tho vutin Remruata chu chhuak nghal nal nal a. Pawi tihna pakhat mah ka nei lo. Chaw pawh lo ei suh se. A fa ka lo pai hman leh thawt thawt te chu inchhir tak ka ni. Ka nu leh pa chuan zawhna min zawh zawm mawlh mawlh a. Kum eng emaw zah ka lo zep tawh te chu zep reng ka tum tawh lo hrim hrim. Ka tap a, ka thin a rim a, ka inchhir em em bawk a. Chaw ei dawn hnaihah Sangsangi rawn harh a, a pa zawng ti tih nghal bawk nen. Chu ringawt te chuan min ti thinrim zual. Ka nu zawkin a hrilhfiah mawlh mawlh a, mak tak maiin Sangsangi chuan a ngen zawm ta lo a, chaw pawh kan ei har hran lo. Chaw ei lai chuan kan ngawi deuh thap a, ka chaw ei tui loh dan chu pui tak a ni. Zan thlengin Remruata hmel chu kan hmu ta lo a, a pawi lo daih zawk. Kan room ah ka fanu nen kan awm a, ka pum chu dawm pahin thil chi hrang hrang ka ngaihtuah kual a, eng dang a ni lo. Ka lo rai hman thawt thawt chu pawi ber mai. Mut pawh ka mutui lo hle a, thil rim ngainat loh ka ngah phian zui leh nghal. Ka nu leh pa chuan kan fanu ngaihtuah tel zel turin min ti a, ka pum chhunga naute thlengin ngaihtuah turin min ti bawk a, rilru buai duh khawp mai. An sawi dik chu ka ti ve tho mai. Mahse na tura let leh zawng thil tih chi ni si lo. A chiang reng, ani te chuan min hmangaih ve tawh teuh hleinem. Ka tan chuan let leh chi ni tawh lo hrim hrim. Nitin dawrah ka kal a, Remruata chu reh vang vang a. A tih thin dan ang bawkin kar tawp tih loah chuan kan inhmu tawh ngai lo a. Kan ina chaw ei te chu tum tawh lo hrim hrim ni maiin ka hria. Kan inbe ngai lo a. Mahse a mitmeng atangin min ngaihtuah tih erawh ka hre vek tho. Ka pum chhunga naute pawh vawi khat mah min zawt lo a, a bula let tum lo khan naute chungchang min zawh ka phut ru deuh tlat tho a nih chu. Thla chu kan hmang ral a, ka tawngkhumna mah mah tih leh thil sawi tul tawh lo ka sawi chhuak tih ka hria. Mahse a hun lai kha chuan ka taksa nuam lovin ka thin a rim bawk nen ka insum thei ngang lo a ni e. A nu, apa hi lo kal dawn lo niang, a lo thleng har e. Ka fanu ina rawn tih chuan ngawi rengin ka en a. Vawi engzat chiah nge chu thu chu sawi tawh. Kar tawp a nih angin Remruata lo kal ngei ka ring a. Mahse tun tum chu tlai mah mah tawh. Ka fanu chu thil dang ka han tihpui thin. Nuam erawh ti lo viau thung a. Number te, ABC te, an zirlai te pawh ka zirpui ve ngei a. Ani chuan kawngka lam a hawi chen ringawt mai. Tlai dar li pel var var tawh a, kei pawn mak ka ti ve deuh. Ni dangah te chuan chawlhni chawhnu inkhawm ban awm velah lo kal mai thin a. Sangsangi nen an leng daih zel. Ka fanu chu mut a chhuak tawh tih ka hria. A pa hmel a hmuh hma chu mut a tum loh ka ring bawk si. Ka khawngaih ru khawp mai. Ka phone chu ka phawrh a, ka fanu tan call mai chu pawi tihna ka nei tawh lo. Phone number ka hmeh chhuah rualin room kawngka rawn inhawng a, Remruata ngei chu niin mahse enge ka hmuh tak hi. A pa i van lo kal har em em, enga ti ngei chali tuam a, i ban pawh. A pa hmel a hmuh rualin ka fanu chuan a ti zet zet a, a mut chhuak pawh reh nghal vek a ni maithei. A pa hi maw ka tlu palh a, vawiin chu leng lo mai ang aw duat te, heti hian in a awm ila a nuam daih zawk a rawn tih chuan Remruata chu mit la lek lovin ka en char char a, a accident a nih ka ring hmiah mai. A pa thil min lo ziah pui tipah chuan kan fanu chuan lehkha puan leh pencil phawrh a rual nghal a, dawhkan te ah chuan a pa ban vuanin a kal phei pui a, kei chuan an che vel chu ka lo en ngawt ngawt thung. A pa enga tinge haw zel a? Haw zel tawh lo la, a nu nen kan bulah awm char char tawh la pa. Ka fanu chuan a ti leh a. Ka fanu chu tlai dang a ang hlawl lo. Remruata chuan min rawn en zauh a, kei pawn ka lo en reng bawk. A pa hi ka buai thin alawm duat te. Ti chauhin a chhang a, an lam hawi reng loin ka che chhuak a, mahse tih tur em em ka nei chuang lo. Rei pawh thil ziak loin khumah chuan an mu dun a, Sangsangi chu muhil hma khawp mai. Kan fanu ang bawkin Remruata chuan mit a chhing tlat a, a muhil ve ni maiin ka hria. Thawm dim zetin khum lamah ka kal a, a ban intuam bur leh chal intuam chu chik leh zual zawkin ka en a, ka hriat sual loh chuan a hliam neihna la rei lo tawp ang. Sisi loin a bul chetah chuan ka thu ngawi reng a. A changin a muhil hmel chu ka en leh zauh zauh a, ka rilru awm chu inpawlh nawk nawk bawk. Tukverh lam hawiin thil chi hrang hrang ka ngaihtuah a, Remruata mai bakah a chhungte thlengin ka ngaihtuah a. Hun kal tawh te chu ka mitthla a rawn lang zut zut a, tih theih ka nei tam lo hle thung. I accident a mi? A lam ka hawi rual chuan ka ti deuh tawp a. A lo meng reng tawh bawk si nen ka phu zuk nghe nghe. Aw, tih chauhin min chhang a, ka pum chu en zawm zat a, kei erawh ka lo zam er er leh tawh a, chutianga ka awm ve ziah chu mak ka ti thin. I tha em? Kan ngawih dun vang vang hnu chuan a rawn ti leh a, a lam hawi loin hmun dang ka hawi daih thung. Tha lo. Ka chhan dan teh tawp chu hriatthiam lawk ka ring lo. Kei pawh nila ka hrethiam chuang kher lo vang. I rilru a buai hmelin ka hria. A rawn tih chuan a lam chu ka hawi leh ta nge nge a. Engtin nge ka rilru rawn hriat chat theih ka hre lo. Buai e, a buai khawp mai. Ti chauhin ka chhang a. Ka pum chhungah naute awm mek bawk nen ka rilru buai ru tak zet a ni. Keimah vang a nih chuan ngaihdam ka dil e. Keimah kaihhnawih reng reng chu ngaihtuah duh tawh suh. Awm lo angah ngai hmiah rawh. A rawn ti a. A ka atanga ngaihdamna thu chhuak chu van mak ngai em. Thla khatah ka fanu hi vawikhat chiah ka lo kan tawh ang. Dawt te hi i lo hrilhfiah mai dawn nia. Ti leh supin zawi muangin a tho a. Chet chu harsa tih hmel hle bawk. Engvanga hetia awm thut ngei ni? Ka ti tawp ringawt a. A chet dan leh tawng dan hrim hrim chu amah kha ni ta lo emaw ka ti hial a ni. In enkawl tha la, hrisel tak leh tuma tih buai loin naute kha i hring dawn nia, duhsakna ka hlan a che. Tiin kawngka lam chu pan a, ka zawhna pawh chhang ta chuang lo. Remruat, ka tih chuan a pen lai chu tawp chat a. Muangchang hian a rawn leh hawi a, a awm dan teh thut chuan min thawng em a ni. Ka hria lawm Zonun, ka bula lo let duh tawh lo mahla ka dem lo che, ka dem ngai bawk lo ang che. Chu thu sawi zawh hnu chuan a kal chhuak nghal a, kei erawh ka thu ngawi reng ringawt. Zanriah ei lai te chuan ka chawih a tui nge tui lo pawh ka hre lo. Ka nu leh pan sang sangin be char char a, ka fanu hlim hmel te chu ka hlimpui ve tak tak thei tawh lo a ni ber. Mut hmun thlengin ka ngaihtuahna a kal thui em em a, Remruata laka ka awm dan chu dik lo ti dawn ila a ni bawk si lo, a dik ti dawn ila dik angin ka hre thei bawk si lo nen ka rilru buai khawp mai. A tukah chuan dawrah ka kal leh a, chawhnu lamah ka fanu ka hruai leh bawk a, chu chu ka nitin tih dan a ni chho ta. Remruata pawh thla tawpah hlir a lo kal tawh a, kan fanu ber chuan awm dan a thiam lo a ni. Ka fanu in a pa ngai lutuk chu hreawm ka tih phah a, ka fanu hlimna aia ka hlimna ka dah san zia ka hre chhuak nghe nghe. Phone kal tlangin inbe reng tho mahse Sangsangi chuan a pa ngai em em a. Keipawn Remruata chu kar tawpa lo kal thin turin ka hrilh ta tawp a, mahse ani erawh hrilh lo ang hmak a ni thung. A haw dawn te hian a fanu pawn a ngen nasa thin. Kei phei chuan vawi khat mai ni lo kar tawpa lo kal leh tawh turin ka hrilh fo a, a ruk tak chuan ka inthiam lo em em bawk. Ka pum ni se thang lian telh telh a, a chhungten lo lan loh danah engmah hrilh lo a nih ka ring. A nu chu ka beisei lo a, a pa zawkin Remruata fa ka pai thu hre ngat se chu mi rawn hmu chiang khawp ang. Ka rai tih kan hriat atangin thla thum a ral ta. Remruata chu danglam tawlh tawlh a, ka pa nen pawn titi hlei thei tawh lo. Ka nu lah in a lo kal chuan chaw ei a sawm ziah a, mahse hlawhchham ziah thung. Min hmangaih ve tawh lo tak takah ka ngai hmiah a. Remruata ka hriat tirh ang chiah khan a tawng duh lo sawt em em bawk a. Ka biak te hian kam khat pawn min chhang ngai lo reng reng. A fanu biakna erawh ngaihven vat zel a, chhan loh pawh nei ngai lo. Nau pai lai e ti lo chuan mutmu ka tuah tha ngai lo a. Ka dawr a thawk te phei chuan ka rai tin la hre lo hrim hrim. Remruata leh ka chhungten an hria ni mai. Hello. Phone ka pick up rual chuan ka ti sap a. Remruata pa hnen atanga phone call ka dawng nawlh chu mak ka ti hle a. A number ka lo save reng tih ka hre chhuak chiah bawk. I dam maw Zonun? Kan inbe khat hle mai a. Kan tunu pawh tha zel maw? Aw dam dap hian a rawn ti a. Ka thil tih lai pawh ka tih zawm ta lo. Aw dam e, nangni zawk engin an ka pa? Pangngai takin ka ti ve mai a, mi rawn be teh hlawl chu mak ka la ti reng tho. A, kan tha e. Tu dang a lai chuan Remruata nen hian inthen hlen tak takin tum em ni? A rawn tih chuan a zawhna chu ka chhang lo chiang hle mai. In fanu tal hi chu ngaihtuah ula ka ti ngawt mai, a rawn ti leh a. Ka la ngawi reng a, rei pawh inbe loin kan inmang tha ta daih bawk. Chawhnu lamah ka fanu hruaiin kan haw tlang nghal a, zanriah kan ei lai chuan ka nuin hospital a remruat a awm thu sawi a, ka van hlauthawng mai mai tak em. Chaw pawh ka ei tha thei tawh lo. Ka nu chuan a pa hmuh fuh thu te sawi zel a, Remruata pa khan min lo biak chhan a neih ka ring reng a ni. Mahse engatinge engmah sawi leh si lo. Chaw chu kan ei kham a, ka nu chu Remruata awmna hospital ka zawt nghal a, ani pawn tha takin min hrilh ve mai bawk a. Ka chhuah dawn chuan sang sangin ka bula kal a ngen a, ka phal ta lo law law. A pa hmel a hmuh nih chuan a bula awm reng a tum leh emaw te kha aniang a. A pa bula awm ka phal lo lam ni loin thil a ti buaithlak vek ang tih ka hlauh vang zawk a ni. Hospital ka thlen chuan intlawh hun a lo ni tawh lo tih min lo hrilh a. Mahse ngen tak te a ka ngen hnuah ka lun phal ve ta hram a. Remruata awmna cabin ka luh chuan a nu hmel ka hmu nghal a. Min melh no lo hle mai. Kei erawh ka zak duh bik tawh lo. Remruata zawk chu ka en daih a, a muhilin ka hria. Cabin ah lai a awm a, a hliam a na thawkhat viau aniang. Zanriah ei lai khan ka nun a accident thu sawi a. Mahse a tak ngei a awm dan ka hmu chiang chiah chu ka hlauthawng zual sauh mai. Inthlahrung zetin a kut zungte chu ka va vuan a, chu veleh Remruata chu rawn meng ta mai. Ka kut chu ka laksawn ran phah hle bawk. Min chhuahsan rih teh, a rawn ti a. Kei ni loin a nu zawk chu en daih a, a tawng chhuak reng reng chu dam lo tih hriat ngawih ngawih. Engati nge i lo kal? Duattei a lo kal ve em? A nu chhuah fel hnu chuan a rawn ti leh a, a hmel atang chuan a fanu hmu hlau deuhin ka hria. Engati nge fimkhur lo em em a, a hma pawn i accident tawh a, fimkhur phah sawt ta che. In enkawl tha turin min ti a, nangmah nih hi in enkawl tha lo. Ka ti mawlh mawlh a, ka ngaihtuah bawk nen ka aw chu vin deuh mah mah mai thei. Tlaiah khan i pa nen kan inbi a, mahse damdawi in a i awm tih min hrilh chuang lo. Keini pahnih hi inthen hlen kan tum leh tum loh min zawt a, Sangsangi ngaihtuah turin min ti bawk. Ka tihzawm leh nghal zat a, ani chuan min en reng ringawt thung. Enteh Remruat, motor i khalh anih pawn fimkhur tawh hram rawh. Keimah bawk chuan ka ti leh ta nge nge a, tawng loin ka awm thei rih lo a ni ber. Min ngaihtuah ka lawm hrim hrim e, Duattei erawh ka dinhmun hi hrilh lo la, tun thla tawpah pawh ka rawn lang lo mai thei. Dam dap hian a ti thum bul a, ka rin tawk chiah a ni. I fanu hriat hlau hle si, fimkhur tawng che. Tih leh thawh ka rual a, a hmel chu ka en nawn leh thin. A dam lo thlawt a ni. Muttui aw, kawngka lam pan ka tum lai takin a rawn ti tial rui a. Kal ta mai lo chuan ka en reng a, ka insum thei leh ta ngang lo. Ka tihpalh. Ka tawngkhum vak che vang khan ka tihpalh. Thil tul lo leh hun kal tawh thil ka sawi chhuak vak avang khan ka tihpalh bawk. Tipah chuan a kutah ka vuan a. Dam lo mahse hman ang thoin a kut chu lum nuam em em tho. Inthiam lo duh suh. Ka hrethiam che lawm. Ngaihngam takin min hawsan rawh. Min theihnghilh hlen daih tum la, kan fanu pa ang chiin min hre tawh zawk dawn nia. A rawn ti a lungngai hmel chuan ka ta ti chhuak leh tet tet tawh. A ni leh nangin min theihnghilh hlen dawn tihna mi? Thawp raih chuan ka lo ti a. Dawn lo ve, ka hre reng zawk ang che. Ti supin a nui tawi tak a. A nui a za lo tih erawh ka hre chiang khawp mai. Remruat, ka tih chuan a kut a ka vawnna chu kut lehlamin a rawn beng thak thak a. Muangchanga ka kut a nawr sawn takah chuan ka thlah ta riai riai bawk. Haw tawh rawh le, a rawn ti leh a. A aw dam lutuk chuan ka lung a ti chhe tulh tulh. Rilru nuam lo zetin ka chhuak a. A nu nen erawh inhmu reng mai la kan inbe lo chiang khawp mai. In ka thlen chuan ka nu leh pan Remruata chanchin min lo zawt nghal a. Chhanna mumal pawh ka pe thei lo. A chhan chu ka awm chhung khan a that leh that lo pakhat mah ka zawt lo tlat atin ni. Ka rilru leh ngaihtuahna awm loh lai a nei lo va, dawr ka kal pawn ka awm a nuam thei tak tak tawh lo. Ka ta ni miah lo ka ta ang mai a dawr ka lo enkawl reng te chu ka zak a. Remruata lakah ka inthlahrung thar ngawih ngawih bawk. Ani ni se thla tawp ni lo a a hmel ka hmu ngai tawh bawk si lo. Ka fanu hma hun mai ni lo, ka hma hun thlengin a buai chho zel dawnin ka hre ta hial mai. Kar khat hnuah va tlawh leh ka tum a, mahse in lam an lo insawn daih tawh thung. Dawr pawh ka ching fel titih tawh a. Remruata hnena lehkha pawimawh pek a ni mai. Dawr min siam sak tirh khan document nen thlap a ni a. Tunah erawh ka ta ni loin a ta ni pumhlum se ka duh tawh zawk a ni. Dawra hnathawk te pawh thla thara dawr ka khar dawn thu ka hrilh lawk diam a. Mak an ti hlawm ang reng hle bawk. Remruata hnena dawr ka pek let tur thu chu ka nu leh pa ka hrilh tawh a, tul an ti vak pawn ka hre lo. Thla thar chu kan kai a, dawr chu ka khar ta ngei a. Documents pawimawh pe tura kal ka tum thu erawh Remruata ka hrilh lo va, hre lawk loin hre chawp se that zawk ka ring. Enge lo tih dawn? Remruata nu nen chuan kan inhmachhawn ta ran mai. A mo ka nih lai ang bawkin ka lakah rilru chhe taka pu leh reng a nih hmel. Remruata thil pek tur ka nei a, ka rei lo ang. Amah pawh en lem loin ka ti ve mai a. Office ban hun chu ni tawh. Mahse ka mi hmuh tum ber chu lo la haw hauh lo. Pasal then chu i ngeih hle mai. I thau kung kung alawm le. A rawn ti leh a. A tawng dan chuan ka rilru khei viau mahse ka chhang lo a. A fapa fa ka pai mek tih la hre lo a nih ka ring. Engvang chuan maw i lo kal teh thut a? Amah bawk chu tawng leh a. Chutih lai tak chuan Remruata leh a pan lo inzui lut a. Ka thutna atangin ka tho rang hle bawk. Pawn a inbe lawk ang hmiang ka tih chuan min en chuk run a. An ina kan inhmu thut chu mak a ti deuhin ka hria. Zanriah ei ve nghal rawh aw Zonun. A pa chuan a rawn ti a, ka lo nuih var var a. Zawhna chhang loin pawn lamah ka chhuak tlang ta tho a. Khale, kawta kan din rualin file chhunga lehkha pawimawh ho chu ka phawrh a. Ka thil pek chu bih zui nghal a. Rei pawh chhiar lo, min melh rum tha khawp mai. Engvanga ti ngei nih? A rawn ti ram hmuk a. A aw khauh dan chu pui tak a ni. Ka theihnghilh dawn che anih chuan dawr hi pek let che ka ngai. Chu bakah ka ta dik tak pawh ni hleinem. Nangman min siam sak alawm a ni. Tipah chuan ka nui lui sak a, ka nui erawh van za lo chiang em. Engtin nge min theihnghilh thei rin zawk? I fanu pa ka ni a. I pum chhunga awm mek naute pa kha ka ni bawk a, chuti chung chuan min theihnghilh thei ang maw? A ti ram hmuk a. Damdawi inah khan theihnghilh turin min ti a. Tuna taka theihnghilh duh lo ang zia zanga awm leh daih chu ka hrethiam lo. Ka hre lo le, ti chauhin ka chhang a. Ka kalsawn ta vang vang a. Min chelh loh danah min hmangaih ve tak tak miah lo tih chu ka hrechiang tawlh tawlh bawk. Zanah chuan ka fanu lehkha ka zirpui a, ka rilruah erawh thil dang daih a awm thung. Dawr ka neih tawh loh avangin hna ka zawn a ngai tih ka hria. Harsa deuh dawn mahse ka ti lui zel mai aniang chu. Remruata min ngaihdan tur ka ngaihtuah neuh neuh a, chapo emaw min ti mai thei. Mahse chapo vanga dawr pe let ka ni lo a, a laka ka inthlahrun vanga pe let mai chauh ka ni. Keini pahnih inthen hlen dawn tak tak mai ila a fanu erawh a thlah tham dawn lo tih chiang em em a. Ka pum chhunga naute thlengin a ngaihven ru reng tih ka hria. Mahse kan inkar chu buai kual vel vek tawh a ni. Dariat leh chanve vel a rawn lang thut a, min thawng ngei mai. Kan room ah ngawi rengin a thu a, a fanu muhil lai chu enin a thaw leh hawk thin. Kei erawh sawi tur leh tih tur ka hre miah lo thung. Enge ka tih hmasak ber ang? A rawn tih chuan ka en deuh haw a, a zawhna chu hrethiam lo nasa tak ka ni. Ka bula i lo let leh thei nan enge ka tih hmasak ber ang? A tih nawn leh takah chuan ka ngawi ran a, a zawhna pawh ka hrethiam ta viau mai. Sawi teh zo tipah chuan ka awmna lamah chuan a lo kal phei a, tawng ring hran lo mahse a thusawi chu ka hrechiang em em thung. Ka chapo mah mah ni tiraw? Ka dar tawn tawn a dawm pah chuan a ti leh a. Chawp leh chilin ka mittui a rawn hnam ṭiam ṭiam a. Ani pawn ka ṭa chhuak tih hriat nghal ka ring. Aw. Ka ti chiah chu awmah min kuah vawng vawng a. Ka ṭah chhuak ru ṭun mahse ṭah nghal ngawt erawh ka tum lo lui ve tlat thung. Ka tihpalh a ni, Zonun. Ka chapo luatah ka chan teuh zia che i hria em? Zanin hian lo kal lo ila chuan kan inthen hlen ngei ang. Mahse kan dam dun chung chuan kan inthen nawn leh tawh ngai lo ang. Ti mawlh mawlhin min la kuah reng a. A awm dan leh chet dan atang chuan a inchhir ve tak tak tih ka hria. Inthen ka duh bik reng reng lo asin. Engkim hi thiam loh vek a ni. Ka thusawi kha i awih lo va. Ngaihzawng min neih san a, kei chu min ngaihtuah lo hrim hrim. Damdawi inah khan i bula lo let pawh pawi ka tih loh thu hrilh che ka tum a. Kan fanu hlimna ka duh ber vang a ni a, mahse nang chuan theihnghilh tur chein min la ti ṭal a nih kha, tiin ka lo chhang a. Ka tihpalh tih chauh lo chu sawi tur ka hre rih lo, tih leh min pawm a rual nghal a. Kan fanu mutna sirah chuan min mutpui a, kei tak pawh chuan sawi tur ka tlachham rih khawp mai. Sangsang hi ka khawngaih ṭhin, naupang mai a la ni bawk si. Kan ngawih dun vang vang hnu chuan ka ti sap a, nghet leh zual hian min kuah a, ka fanu ka khawngaih luatah mittui a tla thei mai dawnin ka hria. Kan inah ka hruai hawng cheu nga, in luah tur ka hmuh veleh in kan dang nghal dawn nia, kan hmu lo a nih leh in hmun chawpin ka lei mai ang, a rawn ti sup a, a nu bula awm ka thlahlel lo tih hrechiang ve tawh ni mahna le. Ka ngai che Zonun, a bik takin ka ngai em em che ni. A rawn tih chuan a lam chu ka hawi chho thuai a, ka sam chu ka beng a zep in ka biang a chul zawm zet a, a mitmeng ah dawt a sawi lo tih hriat hle bawk. Kan inthen khan hreawm ka ti, mahse inthen kha keimah rawt zawk a ni miau a, hreawm ti lo anga awm kha ka tum nasa thin. A tih leh chuan a awmah ka bei a, mipa thu duh leh a tih tawh lam ti tlat chi ni a, a sawi ang chuan a awm tak tak ka ring. I ka tang ngeiin kan nupa inkar chhiatna bulpui ber ka hria a, ka nu ka zawt fiah nghal bawk a. Lo pha eng ang mahse a thusawi ai chuan i thusawi rin ka duh tawh zawk a ni. I tan pasal nep tak ka ni tih ka hai lo. Ka fanu tan pawh pa tha lo ka ni. Chuvanga inchhir em em chu ka ni. Ka khabe a chawi kan pahin a ti thum bul bul a. Kan inmelh ta ran mai. Remruat, ring lo tak chuan ka ti sap a. Ka khabe la chawi reng chung hian a rawn kun hniam riai riai a. Ka hmui leh a hmui a inbawh thuah chiah chu ka mur chhuak vek thei. Ka la hmangaih reng che Zonun. Ka bulah lo let ta che u. I tan leh ka fanu tan pasal leh pa tha tak ka ni tawh ngei ang. Ka tiam a cheu. Ka dik lo miau a. I lakah hi chuan ka tlawm ngawih ngawih a ni. Ti supin min fawp leh a. Chutah zet zawng ka dawh mual tawp thei ta bik lo. Duhthawh zetin min fawp a, kei pawh ka bang bik chuang lo. Ka biang tawn tawn a chelh loh leh ka taksa ah a kut lum nuam leh hrawl zet chu vah kual tir riak riak a. Kan awmna hmun kan ngaihtuah tawh lo a, ka chung lamah bawkin min fawp mawlh mawlh a. Kan duh tawk hnuah meuh chuan kan thaw dun hlawi hlawi a, kan inawm hlat lo teh e. Mi rawn fawp leh vawng vawng thin a, min hmangaih thu mawlh chuan ka thinlung sak tak pawh ti zawp ral vek a, ka lawm em em bawk. Inkuah rial a kan awm dun lai chuan kan fanu rawn tap thut a, mangchia mang leh tawh ni mai thei. Kan awm dan siam tha vatin ka fanu chu ka buaipui zawm nghal a. A pana kuah takah chuan Sangsangi pawh muhil ve leh mai bawk. A pa kan bulah awm char char tawh la. Ka fanu tawng thawmah chuan ka harh a, mahse meng nghal mai lovin ka mit ka la ching reng thung. Ka awm tawh dawn alawm duat te, tun atang chuan ka hlatah in awm leh tawh ngai lo ang. Remruatan thum bul bula tih takah chuan ka inlet a, an lam hawi zawngin ka mu a, ka meng ta nge nge. A nu a pa kan bulah awm tawh dawn asin. Hlim aw zet hian Sangsangi chuan a rawn ti a. Nui sen senin ka lo buk khum a. Ka fanu hlim lutuk chuan ka hnuk a ti ulh mai dawnin ka hria. Zingkar hma tak a la ni a, ka muhil thei tawh lo bawk nen ka tho ta ringawt a. Rei lo te hnuah ka nu leh pan rawn tho chhuak ve a. Sangsangi leh a pa inbe thawm an hre chiah chu mak an ti dun teh e. Zawhna min zawt nghal ta ngei a. Zep awm hauh loin ka hrilh vek a. A bula kan let leh tur thu ka sawi lai chuan ka pa lo thaw huai mai. Ka nu pawh hahdam hmel hle a. Ni e an hahdam ang. Ka luh lut lutah ka fanu hlimna tur ka ti chhe zel a. Kan inthen chhanah remruat a thiam lo awm tho mahse ka dik lo ve tho tih chu ka hre chhuak har viau ang tih ka hlau hnuhnawh hle zawk. Tukṭhuan ei ve nghal turin ka pan remruata chu sawm a. Mahse lo hnar thung a. Dawr ka nei tawh lo bawk nen inah ka awm tawp a. Kan fanu chu ka hruai a ka thlah ngai loin a pan min awl vek a. Office a kal loh phah nghe nghe a. Tlai lamah Remruata pa nen kan inbia a. Kan let dawn thu hre tawh ni mai thei. Ka nu ni leh tur Remruata nu erawh a reh hmak thung a. Khaw en laia inhruai haw ai chuan tiin zan lamah chet kan tum ta zawk a. Zep loah chuan ka huphurh ru ve reng. Remruata nu ni se naute ka chhiat theih nan chet a la leh duh mai ang tih ka hlau si. Rilru chu nuam lo famkim tak a ni. Zanah chuan kan nufain mi rawn hruai ta nge nge a. Bungraw thenkhat erawh a tla chawp te tein kan inthiar phei thung. Ka nu leh pa'n min pheipui bawk a. Remruata pa ten naute ka pai leh mek tin hre chiah chu maw kan van ti teh reng em. Sangsangi pi ber chu ka en chik a. Ka hmel ni loin ka pum ngawr ngawr a en a. Ka let leh chu lawm hmel hlawl loh. Kum engmaw zah chhung nupa kan lo nih ve tawhna room ah ngei chuan kan lut a. Nuam a ti bawk a niang Sangsangi chu tawng char char a. Zan rei tak tak hmain a muhil thuai bawk a. Remruata chuan file bawm atanga lehkha pawimawh hmel deuh deuh hi rawn phawrh chhuak a. Nuai chuang fe man in leh a hmun a lo lei fel diam tawh chu niin. A che rang leh lutuk chu ka awih lo lek lek hial a ni. Kar khat vel chu hetah kan awm ring a, kan insawn chhuak thawi dawn nia, min ring tawp rawh. Nghet charh hian a ti a, ka rilruah erawh thil dang daih a awm thung. Remruat, i thil buaipui hi tlai hmain sut leh la ka duh. Famal i ni a, min indanpui chuan i nu leh pa ngaihdan a ni lo lutuk palh ang. Min ngaihtuah tih ka hria. Mahse harsatna ka tawk tawh kher bik nang. A lo harsa deuh a nih leh tawrh chhel a ngai ni mai. Ka lo ti ve thuai a. Ni lo ve. Kan naute lo piang mai tur tan pawh he in a awm hi a him tawk lo a ni. Engvanga hetiang thu sawi thut ngei ni? Ka nuin a lo tawngkhum leh hman tawh zawk che mi? A rawn ti nghal a. Ka lu thing nang nangin a biangah chuan ka dawm zawm zat a. A chhan chu ka hmangaih che alawm. I nu leh pa te nena in inkar ti chhe tu nih ka duh lo. In dang ta ila, in mu thiam lo leh ta si ula, ka hlim thei tak tak chuang lo vang. Chuvangin ka nu hi chu engtin pawh awm se ngai a neih mai a fuh zawkin ka hria. In hmun i lei fel vek tawh hnua hetiang thu ka sawi leh hnuhnawh hi pawi ka ti. Ka ti sap sap a. Ani chu ngawi reng ringawt a. Kan inhmangaih phawt a hnu, eng ang pawn kan nupa inkarah buaina awm leh dawn mah se, awmzia awm tawh lo ang. A hma kha chuan kan inhmangaih tak tak lo a ni mahna, kan inring ngam lo dun em mai. Keimah bawk chuan ka ti leh a, a awmah min kuah bei ta hle hle a. Ka lo sual ngawt mai. I thusawi kha ring ila chuan kan inthen miah lo ang. Ka hlim nei ni a, Duattei lei pum chhunga naute thleng hian ka hmangaih a. Ka thinlunga a ber luahtu erawh nangmah chauh i ni, nang chauh. Ti rilruiin min fawp vawng vawng a, ka van hmangaih zual tak em. A tukah chuan in hmun a lei fel tawh chu buaipui tha leh a, rin aiin an lo khirh zek leh nghal. Keimah avanga buai viau chu nuam lo ka ti ve reng. Mahse ka rin ai hmain in hmun a lei miau a, titipuina hun pawh awm lo a nih kha. Ka pa chuan min duat hle a, ka nu erawh min la be tha lo hle thung. Ni e mo tur zual tak nih ka duh tawh bik reng reng lo. Ka nu rilru sual avanga pasal then chu ka tum tawh lo bur bawk. Ka pum pawh pur lian ve tawlh tawlh a. Mak tak maiin ka nu chu ka lakah engtin mah awm lo a. Zep lovah chuan ka inveng ru reng thin. Naute ka chhiat ang tih mawlh ka hlau a ni. Nitin a awm dun thin kan ni vangin be hmasa zawkah ka tang ta ziah a. Ka hlimna aiin ka pasal leh ka fanu hlimna ka ngaih pawimawh vang a ni pakhat. Be duh loin ngawi tlat ila, thinrim khum vel ta ila. Kei ngei pawh ka hlim dawn chuang lo tih ka chiang a ni. Chuvangin ka tuar mai ang. Inchhungkhura inhngir ngauhna awm loh nan dawh thei a tawrhchel mai chu ka tum ta zawk a ni. Ka pum chhunga naute inthlasari tlin hnu phei chuan ka nu chu mak ka ti tawlh tawlh. Ngawi reng hian ka chet turah min chet khalh zel a. Remruata pawh ka hrilh tawh. Ani pawn kei ang bawkin mak a ti ve tho mai. Thlakima pain naute chu ka hring ta ngei a. Mipa ni nghe nghe a, ka pa chu lawm tak a ni. Naute kan neih ni chuan ka nu rilru ka hrethiam ve chiah, ka khawngaih letling zawk. Ka laka lo chet tawh dan avangin a inchhir em em a, a tupa thar pawh pawm tlak lova a inngai a, Remruata chuan a pawm lih tir tawp ringawt mai. Rilru nat hmel fe hian ngaihdam min dil a, ka ngaidam chiang asin, ka lawm em em bawk. Thisen a inzawm lo mah ila, ka thih hma zawng ka nu pakhat zawk a ni kumkhua tawh dawn tih ka chiang em em a. A chhan chu ka pasal nen kan inthen tawh dawn loh vang a ni. Kan fapa inthla thum a tlin hnu phei chuan kan chhungkua ah harsatna a awm tawh lo tih theih hial khawp a ni a. Kan lo indang thawt thawt ang tih hlauhawm hnuhnawh hle bawk. Dawr lam erawh neih ka tum duh tawh lo a. Remruata tak chuan min siamsak a tum nasa thin. Ka dawr lo neih tawh sa chu enkawl chhunzawm turin min ti a, ka duh tlat lo vangin min siamsak ta lo a ni. Ka thatchhiat vang pawh ni lo, kan fate tan nu tha tak nih ka duh vang zawk a ni a. Thenkhat hi chuan hna nei chunga fate enkawl theih thun sawi thin a, a dik reng. Mahse kei chuan ka pasal leh ka fate nena hun hman tam ka duh ta ber zawk. Hna nei leh in dawr nei leh ta ila chuan ka buai leng a, inah pawh ka awm tam lo ang a, chu chu ka duh lo zawk a ni. Mihring hi chu kan in ang lo a, a bik takin hmeichhia te hi kan danglam chak em em a, hmeichhia kan nih ang hian mipa min be hlek tu awm se sawi sep kan kai hma em em thin bawk. Chung thleng chuan ka ngaihtuah a, Remruata min rinhlelh theih tur zawnga awm ka duh tawh lo a ni. Tin, ani pawh ngaihzawng a nei emaw ka tih kha a lo nei bik reng reng lo a, a sawi tirh chuan ka awih bik lo. Mahse tih tak zet a ngaihzawng min la neihsan miah loh thu sawi kha chuan ka awih ta a ni. Ka phone message tawn chu ri a, rawn thawntu ka en chuan ka khi sak mai. Darkhat bawr velah hian ka pasal hnen atangin message ka dawng ve ziah a, ngaiah ka nei tawp tawh, ni dang ang bawkin ka chau ngei mai. Mahse ka lo hawng a, ka hahdam suai suai ang. A chhan chu ka hahdam nei ni tlat a ni. Tih hi rawn thawn a, mi a ang maiin ka nui ver ver ringawt. Ka hahdam nei ni zo nun. Tih bawk chu rawn thawn nawn leh a, ka call ta zawk a, kan inbe rei ang reng khawp mai. Ka lo haw hunah min lo bual rawh aw. Chu thu a sawi chiah chu ka nui ri hak hak a. Ani pawh nui tho mai. Kan van hlim dun tak em. Awle ka ti zawng kha ka hahdam nai ni tih thawnthu kan ngaihthlak theih chu ni a. He thawnthu hi kan sawi tawh ang khan episode chi ni lo a, thawnthu tawi a ni a. A zawmna hranpa kha awm lo a ni ti hian a tawp a ni tih kha thenkhatin a inhriatthiam loh thin avang khan kan rawn sawi nghal a nih chu. Kan story te, kan thawnthu te mi lo like sakin mi lo comment sak thin ang a, a theih phei chuan a link te kha mi lo share darh sak ve thin turin kan sawm duh cheu a. Min la subscribe lo ngaithlatute zingah kan awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve ang a, thawnthu thar ngaihnawm tak nen kan inhmu leh vek dawn nia.